In mu tawh hlawm mai thei a, thenkhat mu lo te pawh in awm thei a. Engpawh chu ni se ka life a ka delete lo a nih chuanin ka life hi la awm dawn tho tho a ni. Ih sawi duh leh share duh chu ka nei a, a chhan chu hei hi ih ka chanchin chu a ni tiin ka han tan ange. A chhan chu mi hianin umm duh duhin an sawi a mahse kan rilru thinlung chhungril hi an hmu lova kan duhthusam te kan duh ang te hi an hmu thiam lova chumi phena hetia sual hnathawh bible kal zawng hnathawhna te hi a lo chhuak ta thin a chung chuan min va let a ni. Tih chu Kristian chhungkua atanga sei lian, Kristian ram atanga sei lian ka ni a. Chuvangin ka thih ni thleng in Kristian ka ni dawn a. Pathian thu hi zawm lo mah ila chu chu ka ring nghet tlat a ni. Sanghnih 21 atang khan han tan ta ila. Kum 2021 chu kum nga liam ta a nih chu. Kum nga lai lo liam ve tawh a mahse kum nga lai liam mahse thinlung chhungrilah erawh hian chuan nimin leka thil thleng ang mai hi a ni a. Kum sawm hnu kum sawm liam tawh 2008 a mite, 2017 a mite, 2019 thil thleng te leh 2023 thil thleng te ah Rilru natna tam tak ka nei a ni. Pathian hnenah pawn ka vui thin a, Lalpa, na tinge hetiang hi ka chungah thlen ka ti a, ka vui nasa thei em em a ni. Mizoram Aizawl khawpui ber ka awm lai phei chuan, Aizawla ka awm lai phei chuan in luahna tur pawisa tak ngial pawh ka nei lova, in ka luah pha ve lo a ni. Mi inah ka awm thin a, mi inah ka inhlawh a, tikhan. Ka harsa ve em em a ni. Hnawhchhuah tawh chan te leh awm fuh lo awm fuh lo han tih khan kan awmna te an va sual em em a. Chutiang thu hran ni lovin kan awm kan rilrem lohna mahni ah engtin nge niang ka van sawi fiah thiam lo e aw. Aw kan awm thiam lo na ti mai ang aw ka awm thiam lo na ti mai ang khatiang ka tawh chan te ka haw let te hianin ka bei vai em em a han chawlh luh na mai tur te hi ka nei lo thin a ah Mara house ah te Lai house ah te ka thleng thin a ni chuti khawp chuan ka harsa a ih ka ri thei em em a ni tih kha hmasain ka lo sawi duh a mahse Pathian hi a lo tha em em a Pathian thatna leh Mipui thatna te zarah vawiin ni te hi ka thleng thei a, ka lawm em em a, harsatna tam tak karah tikhan ahh Aizawl ka awm tir te pawh khan harsatna tam tak ka tawk a, mi in mi inah awmpuiin ka awm a, Aizawl ka thleng a, Vanglaini chanchinbu te ka chhiar a, tikhan Aizawlah te khan mi awmpuiah te khan ka chang a, Sangli hlawh te khan ka awm tan ve a nih chu. Mahse ah mihring hi rilru ngaihtuahna hi a lo mak thei em em a bialpa nei hriat rual bialpa nei hre rual te kha ka lo ni ve a bialpa hre rual lek ka lo ni a ka chak lo ve em em a tlem azawng in ka sawi kan leh dawn a ka sawi kan nuai dawn a tikhan ka lo sawi tha leh zel thin dawn a nih chu sawi kan mai ila rilru lan changin chutiang chuan a kan harsa em em a ah a chang chuanin beivai taka ka awm hianin tlangval ah hawk lak vak mai mai te a chang leh umm boys hostel PG a awm ho bulah te hian ka riah chang a awm tawh a nih chu khatiang khan ka riah chan a awm tawh a ka harsa em em a awmna tur ka nei loh vang hian ka beivai em em a ni chutiang khawp chuan hringnun ka hmang ve a keipawh hringnun hman hi harsa em em a. Ih a chang chuanin ka rilru hi hah thei lutuk a Lalpa na ti nge nia ngawt tiang nih reng bik hi ka duh bik hleinem tih chan te hi ka nei thin a ka tawngtai nasa thei lutuk a nih chuan ring takin ka tawngtai lo mai la thinlung hian a tawngtai a Pathian hi ka ko ve ngawt ngawt thin a mahse ka duh dan chuan hmeichhe pangngai tak ni a hna pangngai tak thawh te pawh kha ka duh em em a hna pangngai tak thawh a. Ih kan chhungkua harsatna te, Kan retheihna te, kan dinhmun pachhiatna te tah hi dinchhuah ve ka duh em em a. Chutah chuanin 2017 ah khan Singapore chu ka kal tawh tho a, mahse kum tling lo te ka ni a, kum 17 chiah te ka ni a, khatah khan tawrhchhelna te, tumruhna te kha ka nei tawk lo em em a, ka kum a naupang a, khatiang ang tawrhchhelna leh tumruhna kha ka la nei tawk lo a, ka la strong tawk lo a ni chu. 2020 20 ah khanin ih vannei thlak takin Aizawl ah khan agency pakhat atang khanin ih Hong Kong kal theihna kha Vanglaini ah khan an lo post ta rup mai a, hlawh kha ka en a ih singli sanga te kha a lo nia singa te kha a lo nia chuanin ui ka lawm em em a, a chhan chu khatih hun laiah khan 2018 ah khan zep loh chuanin ih ka virgin tawh lo va chuanin zu te pawh ka in zeuh zeuh tawh a ka sawi ang khan ka beivai em em a Aizawl ah khan chhungte han pan mai na tur kha ka nei lo thin a tikhan ih tute emaw fel hmel deuh ka tih te kha ka zui tawp chan te kha awm thin a ni chu tikhan an bulah ten ka riak a a chang leh an bula ka riah a khatiang ang mipat hmeichhiatna hawi zawnga min lo khawih te kha ka tawk ve zeuh zeuh ta a ka thinlungah hian ka na thei em em a ka rilru hi na thei lutuk a ih mi chuan an lo hre reng a kha kha ka thil tawn kha min hmuh sit phah nan an lo hmang zual ta tih kha ka hre lo va mahse khang ka thil tawn zawng zawng kha ka rilru na lutuk a mahse thleng lo se ih khatiang anga rethei leh beivai khan awm lo ila tih kha ka duh ve a ni chu mahse a thei si lo a kha kha ih khatiang khawpa tawrh chhelna leh hrehawmna kha ka tawrh ngai si a ka rilru hi na thei em em a nih chu. Chuan 2020 ah khan i hetah mi in awmpui ka nih lai tho khan phone pawh ka nei lova, mi whatsapp atang khanin mi phone hmang chung khanin ih Hong Kong kha ka kal ve thei ta a housemate ah khan interview ah te ka tling a, mi awmpui ni lawp lawp chung khan Indian passport te kha ka apply ve a, tichuanin tikhanin employer tha tak leh fel tak Chinese chhungkua Pathianin min pe a ka lawm em em a keipawh Lalpa ka ri theihna te i hria a tunah chuan ka thleng ve thei dawn ta te ka lawm lai khan mahse Pathianah hian ka hming zo lova keimah hi Pathian hnenah malsawmna ka dil thin a sil leh fen te ei tur tha te ka dil thin a in leh lo te pawh ka dil thin a Pathian hian Kan rin Pathian Lal Isua Krista hian min hriatsak em em a ni tih hi ka chiang em em a. Mahse, Bible-in zu in te, inngeih hmang te, dik lo taka sum thawh chhuah hi Pathianin a duh si lova, Pathianin lo hre reng a ni chu. Chuanin Hong Kong chu kan thleng thla ve ta a, 2020 leh 2020. March thla khan kan thleng thla ve a Hong Kong ah khan tichuanin phone pawh kha ka nei lo a mobile phone hi ka la nei ngai lo a khatah khan kum nga liam ta ni chu mobile phone ka nei ngai lo ni chu 2022 2020 ah khan 2020 ah khanin Hong Kong ka thleng thla a chutah chuan phone ka nei ve tawh a chhan chu ka hlawh te pawh sang ve tawh a ih sing Singli te ka hlawh ve tawh a ka tia phone te pawh ka phu ve tawh alawm sangruk man ang chi te sangsarih man ang chi te chu ka tia phone te kan nei chho thin a ka pu in an second hand phone hlui hman sa te min han hman tir ve lawp lawp a nih chu chuanin ka lawm em em a keipawh kha tikhan kan hmang chho tan ve a chuan. Eh Facebook te kan hawng ve a keipawh Facebook account te hi kan siam ve a ka tum ber chu Facebook atang hian pawisa an lo hlawh thin a ni tih hi ka hre lo va sum thawh chhuah nan an lo hmang thin a ni tih pawh ka hre lo va ka lo hriat thawi ve dan khan chuan thanthu chhiarna te ih bial pazawnna te. Maw khatiang tur angah chiah khan ka lo ngai a nih chu Facebook kha chuvangin ih Facebook ih Facebook hla te pawh kha an zai thin a Facebook ah kan lut friends engzat nge i nei ve tih hla te kha maw Facebook hla te kha kha vangin hmeltha deuh leh chhe deuh kan inthlau tih te kha photo edit an thiam pauh leh tih te kha ka hre thawi ve a keipawh kha vang khan ka tum ber chu kei chu ih Facebook ka lo hmanah khan. Ka tawng tuna ka thusawi lo ngaithlatute zingah pawh ih fake account a min lo attack tute pawh khan in lo ngaihthlak ve ngei ka beisei a. Ih ka thiam channa ka sawi ni lovin ka rilru put hmang leh ka ngeidan dik tak ka lo sawi chhuak angah min pawm min hriat sak ula tih ka duh a ngaithlatute tikhan Facebook kha ka hmang ve ngai lova Singapore kal tawh pawh ni ila Singapore ka kal khan no off day no hand phone a nih avangin ih ka chhungte ka biak dawn pawn minute khat bak ka be ngai lo chutiang chu ka ni Singapore ka kal khan thlalak pakhat pawh ka nei lova. Chutiang chu ka dinhmun a nia. Thi lo a ruangin Singapore atang pawh khan chhuak ve chauh ka ni tih te pawh kha ka sawi duh a. Chu chu ka theihna leh ka chakna ni lovin Pathian tanpuina leh a mite thatna zarah chutia awm thei ka nia vawiin nia te pawh hian in hmaah heng ka chanchin leh ka thil tawn zawng zawng lo sawi chhuak thei tura damna leh hriselna min petu Isua Krista hming chu fakin awm sela. Tichuanin Ih tikhanin Facebook ah chuan ka tum dan chuanin ah umm ka hausa tawh alawm tih rilru kha ka pu ve maw keipawh ka lo chapo ve deuh a ih ka hausa tawh alawm ih nun hi sang tak ka nei tawh alawm tunah te chuanin ka hlawh te pawh a sang tawh khitah ka hlawh tawh a ih ka tia ka chapo ve tawh anih chu chuanin ih Facebook te kha account ka han siam tan a ka thawmhnaw nei that ang ang te ih gold tak tak chu ka lei lo a gold plate ang chi hi India ramah chuan bengbeh te khatiang thi te sangkhat sanghnih man ang chi te kha ka lei nual a gold plate te kha tikhan thawmhnaw te kha ka bazar a ka in post ve thin ni chu facebook ah khan ih bialpa te ka nei ve mahna ih sap pachal te pawn min lo ngaizawngin min duh ve thut thei asin ih mite pawn facebook a in in post tangin lawm bialpa an nei a pasal te an nei thin pasal tha tak tak te pawh an nei tho alawm tih ngei ngaihdan pu khan keipawh chu ka thlalak chu ka post ve a ka inti chhe lo thei em em a tikhan ka hre chuang lo va a chang leh ka zai a an ka thian Philippines ka kawm ho ten an live a an live ka hmuh khan ka live ve tawp a an lam lahin ka lam tawp a zun in lah khan ka inpui ve tawp a beer an in pawh khan ka inpui ve tawp a chutiang chuan an bulah khan ka awm ve a ni chu chuanin ih. Kal hlat dan kha ka thiam lo hrim hrim a, khatia ka thlalak ka post tak ah chuanin a tawpah khanin scammer ho khan min han bum chho tan ta ni chu. Group kha ka join tam lo a, hnaruak zawnna leh hnaruak post na awmpui tur zawnna tih group bak kha ka join lo a, ih ka join hman lo hrim hrim a thil dang kha chuanin Facebook kha ka khawih nasa em em a nih chu, Facebook kha ka khawih nasa lutuk a phone kha. Chuanin ka khawih mai bakah khanin account pakhat Michael, Alex Michael-a inti hianin ih sap pa ang chiah chiah putar kum sawmruk bawr vel hi nia chumi thlalak chu a lo dah chumi ang chiah chiah chuan min lo friend request a ni chu e sap pa pawn min lo be tawh a ni maw ka awm hlat tawh bawk a ih ka lak tawh hle mai tih rilru pawh khan ka accept ve tawp a nih chu chuanin ih. Hi, hello, my darling, my sweet heart te kha min lo ti thin a nih chu. How are you, my dear, my love te min lo ti thin a. My love te, my dear te min lo ti thin a, mak hi ka ti lutuk a. Ih Singapore pawh kal tawh pawh nila sap ho nen hian vawi khat pawh ti hian pawn kan inmelh chhin lo. Hmai chhana sawi chu inbiak chu sawi lo. Kan inmelh chin chu sawi loh biak pawh kan inbe lo nih chu maw? A ke hniak pawh ka rap lo ang tih ang vel khan kan awm a nih chu sap ho nen hian. Chuti khawp chuanin Singapore kan awm pawh khan kan inbe lo maw? Mahse khatia Michael John intina min lo bia kha mak ka ti em em a, e ka ka hausa dawn a nih hi, sap bialpa ka nei tawh tih rilru kha ka pu a, ka lawm em em a chuan min lo biak dan te lah kha tha bawk sia. Hello my dear my love thlir te khan min lo ti thin a, ka lawm em em a, mahse scam a lo ni tih kha ka hre lo va, Delhi atang hian African midum ho in min lo bum kha nia, African midum ho Delhi atang hian lockdown lai kha a nia, lockdown hma lawk leh lockdown inkar maw, lockdown hma leh lockdown lai vel khan a total lockdown 2020 leh 2020 ah khan chuanin ka whatsapp number te min dil a ni kar khat hnuah chuan ka whatsapp number pawh ka pe ve ta a chuanin. Min lo be char char a zing tin hian a miss ngai lo a good morning have a nice day have a nice day have a wonderful day tih te min lo thawn char char a ngeina hi ka hre lo a mak hi ka til tuk a thu tha pui pui enge sap tawng chuan ka sawi chhuak thiam chiah lo a rei ve tawh kum nga lai lo liam tawh sia mahse ka rilru hi a la na a nih chu kan sawi chhuak ange. Hello ka hmangaih ni hman tha le ka hmangaih ber che ka thinlungah hian nang aia hlu leh rinawm an awm lo ti vel te maw ka tiang khan my love my sweet heart my dear min lo video call thin a nih chu min lo video call hian mi dum an lo lang ngai lo va hei sap pa be ang tak tak hian ka awm a ti hian video ka en a ka biak pawh hian mak deuhin sap pa lo lang thin a nih chu. Youtube ah khan thiante u ih in lo search anga youtube ah khan scam scammer tih kha in lo search anga keimah chiah hi min lo bum lo a sap te te pawn bum an lo tawk thin a ni tih hi ka lo ih min lo hriat sak ula tih kha ka duh a nih chu tichuanin mahse vawiin nia ka tawrhna zawng zawng te hi mipui ten thudik hre lovin keimah zawk a tawp ah. Nawh chi zawrhna dinhmunah ding lo thei lovin ti hian ka awm ta ni tih hi ka sawi duh bawk a. Ka duh dan te chuanin in leh lo tha te nei la, hausa tak ni te pawh kan duh ve tho a ni tih te pawh kha ka sawi duh a. Mahse khatiang hun kan tawn avang khan ka rilru hi a buai nasa em em a, ka thluak hi a buai a ni tih hi ka sawi tel duh a ni. Chuan tikhan ih nikhat chu iPhone leh tablet te, Victoria Secret thawmhnaw te leh thil tam tak pawisa UK pound singli sawm singli sanga ka lo thawn che min ti a. Kei chuanin, Aw, Mizo Kristian polite leh tlawmngeina hmangin kan hnar hmasa phat ange ka ti ve a, kei pawn thei va tawp chuan ka hnar a, ai a ngai lo hetiang thil pek te chu a tam lutuk. Kei chuan iPhone awmzia pawh kha ka hre lo a. Hetia apple lem awm te kha kei chuan ka hrethiam lo va, apple lem awm ang chi kha ka ti tawp mai ni chu kei chuan iPhone a ni tih pawh kha ka hre lo a ni chu. Khatiang hunah khan ka rilru hi na em em a tun hnuah hian tichuanin umm tikhan ahh kan hnar phat ta a Mizo Kristian tlawmngeihna. Ang rilru pu deuh ang khan kei pawh khan lem changin kan ka duh tho a chutiang pawisa tam lutuk leh thil pek te chu tunge duh lo ang maw ka duh ve a ni chu kei pawh khan mahse kan hnar ve chhin phat a ka tia kan hnar chhin a ngai lo ai a ngai lo reng reng khatiang te kha chu tam lutuk kei pawisa kha ka han revert a Indian pawisa chuan nuai sawm leh tih kha lo tling tawh a ni chu chuvangin house maid hna kha ka thaw ngai lo hrim hrim a nuai sawm ka nei der tawh eng nge house maid Mi chhiahhlawh ka ṭan reng na chhan tur awm tiin ka thinlung kha lo che po em em a nih chu. Chuanin ih ka pi kha ka melh ka melh ṭan ta a, ka pi kha ka pi ai pawh hian ka hausa tawh, ka hnathawhna nu ai pawn ka hausa tawh tih rilru kha ka pu ta. Ka chapo em em tawh, ka chapo tawh lutuk a nih chu. Umm kan ti lui ange, min ban hmak rawh se ka hnathawhna ṭang pawh khan ka ti rilru tawh a nih chu. Ti lui ṭhak ṭhak tawh a inchhungah te pawh khan Ka kal dan kha ka kal vung tawh lutuk ni chu maw, ka kal vung tawh lutuk hu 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 hlir kha ka ti tawh a, chuanin ka kal vung tawh lutuk a min bum a ni tih kha ka hre si lo va, chuanin min lo phone leh ta a, my darling, my sweet heart hei i hlawh ka la si lo va, i i thil pek atan heng zawng zai hi ka lo lei si a, kawng laklawh ah courier ah i bungrua hi tang tlat. Mai a, pawisa i lo thawn a ngai min ti e ni maw ka tia zanga chu awlsam tein dollar zanga chu ka transfer ta a, dollar zanga Indian pawisa a thleng chuan sanga leh tih lo ni ta a, chuan a hnuah khan khawnge ka phone leh a tukah chuan khawnge ka bungrua chu a lo thleng dawn ka ti ni chu a lo thleng thei si lo a, tichuan ka rilru hah lutuk a a lo thleng thei si lo. Tichuanin a lo thleng thei si lo va, a tukah khanin ka phone leh a, chuan ih singli sing sangli kha ka thawn leh ta a ni chu pawisa dollar sangli kha ka thawn leh ta a, tichuanin ah dollar sangli ka thawn leh ta a, tichuan chumi hnu tang chuanin a ni. Ni thum vel awm hnu tang khan midumin min lo bum a ni tih kha i Delhi a kan unau awm ve FC nute tang khan I ka va call a, ka bungrua Delhi courier pakhata min lam sak turin ka va ti a, ani chuanin i i i bungrua a awm lo, midumin an bum che nih kha min tia chumi tang chuan African midumin min bum a ni tih kha ka lo hre ta chauh a nih chu, ka thinrim lutuk khan ka va call let a, Hey, what the fuck you are you, show me your black face, I will kill you ka ti nih chu. Chuanin. A sap pa hmel video chu edit video chu a lo remove a, a hmel tak tak dum zet leh room thim zet ah thu lai hi min lo hmu nih chu. A thim sia palian sia aw kha lian sia maw ngaidam min lo dil a nih chu, min ngaidam rawh lockdown lai ania kan ril ṭam lutuk a min lo ti nih chu. E a ni maw ka tia tichuanin ka thin a rim lutuk ka that dawn che Delhi ah ka lo kal nga ka zawng chhuak dawn che ka ti nih chu. Kan invo lawk ta. Tichuanin a evidence tur zawng zawng kha ka ti bo vek si a. Tichuan Delhi 2024 April thla ah ka lo thleng chho ta a. Chutah tak chuan an business chu ka lo hre chhuak ta a ni. Chutah chuanin an business chu Mizoram mipuite u in hria tih ka hria vawiin ni ah hian he Omike hian dawt ka sawi lo tih chu in hriat kha. Bank account hi an lo lei thin a. Kha ka bank Bank account a pawisa ka thawnna kha vainu a lo ni a, Poonam-i lo nia bank account holder neitu kha Poonam no last name i kha lo ni a, kei chuan evidence zawng zawng kha ka lo ti chhian a, a lo awm tawh lo ni chu kei chuan lo dah that na chang kha ka lo hre ve si lo a, mahse vawiin ni ah hian he khawvelah hian miten dawt sawi min ti mahsela he ka Ka thil hriat chiang tak hian dawt ka sawi loh zia chu in hrethiam, in hre ngei ngei ang tih ka hria a. Vawiinnia i midum thian tha tak tak te u in hria ang, tuna ka thusawi zawng zawng hi thudik a ni zia chu in hre ngei ngei dawn tih kha ka lo hria tih kha vawiinnia ka video lo en zingah te pawh hian midum bialnu te, Delhi a midum bialnu te pawh in awm dawn. Khang ho zawng zawng khan ka thusawi hi dawt a ni loh zia in hria ang, in duh chuan anmahni lam kha in support thei. Mahse, kei chu ka dikna leh thudik ka sawi chiah hi ka dinpui a ni tih ka sawi duh a. Vawinia hian midum ngaizawng hrat min ti, midum hi maw ka nei duh lo. Midum nei duh ni ila, midum fa pai duh ni ila vawinia sawm ka hring tawh ang, pali ka hring tawh ang midum fa hi maw dum deuh deuh ka hring chhuak teuh tawh ang. Mahse, ka hring chhuak lo engvang nge tih chuan ka rilru min tina tu leh dawt Dawt hmanga min bumtu te hi maw engvangin nge an chi ka thlah sak ang tih hi ka duh lo hrim hrim. Chuvangin ka rilru na em em a, ka rilru nat zia chu nat tak ka nia ka sawi chhuak thei lo a, huaisenna ka nei lo a sawi chhuak tur hian an mizia ka hre chiang si a, an mizia hre chiang tak ka nih avangin ka hlau ve em em a nih chu. Mahse vawiin niah hianin Mara lam leh Mizo mi ho zawng zawng pawhin interest scamming an tih nasat zia chu Account te an hralh thin a, account pakhat ah hianin 2000 3000 te an hlawh thin a, chumi zingah chuan camera pui ngei te pawn an lo thawhpui a heng midum ho te hi, chutah chuan keimah zawk min puh let a, keimah zawk min puh let a, keimah zawk hi midum te nena business thawk dun angah min lo chhuah a nih chu, vawiin ah hian min lo hriatsak ru u, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te u, midum nena business pakhat pawh kan tihna leh Anmahni tanga hlawkna ka hmuhna in hria anih chuan ih huaisen takin in lo sawi dawn nia tih kha ka duh a, chu chu huaisen takin ka lo sawi chhuak ngam a ni tih pawh ka ka sawi ngam a nih chu. Ka rinchhan Pathian Isua Krista hmingin ka sawi ngam a, ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin kei nia han ka lo sawi chhuak a ni tih kha min lo hriat chak nghal dawn nia tih kha ih ka lo sawi duh tak zet a ni. Tichuanin, min lo mawhpuh mau la pawi tihna ka nei lo. Vawiin niah hian engti tluka business an run run nasa nge an nih tih in hria e. Vawiin nia a business run ngawih ngawih tute in ti ngam lo va, in deuh saw ngam lo va, mahse keimah chu heng comment na ah te hetiang angah te hianin ih Hetiang angah chuan chhe deuh deuhin midum ngaizawng nu midum zang i chep a chuti kha ti min lo ti mah lo pawi ka ti lo ni e midum zang ka chep a ni ka zep lo ka chep a ni ka zep lo mahse vawiin niah hian maw ka hrilh ang che u ka sawi tam ka sawi tawh lo mai ang a tawk ka duh tawk ang khang zawng kha ni sela tichuan ka lo sawi leh zel ang thil dang te pawh midum te nena business tih min ti maw enge ka business midum ho nena African ho nena business kan tihna chu in hria a ni chuan pakhat tal lo sawi ru enge ka hlawkna tih kha lo sawi ru. Maw ka sawi chhuak ngam. Mahse ka sawi duh ve erawh chu hei hi a ni, ka sawi duh erawh chu ka phatsan a ni lo vei nia hian midum te ka phatsan a ni hauh lo maw? Ka phatsan a ni lo, mahse ka sawi duh, thudik hi ka sawi duh. Ka rilṭam ten ei tur ka nei lo ten ka Marapui leh Mizopui te bula thlenna tur ka hriat lovin hotel khawiah emaw thlenna tur pawisa ka nei lovin midum ka bel ṭhin a, min lo hnar ngai lo tih erawh hi chu ka sawi duh. Chu chu Pathian hming chhal in ka sawi duh a, maw hum him duhtu, thlen tir duhtu, ka rilṭam a, chaw min pe duhtu an awm lovin, maw African midum ho in an inah a thlawnin min riah tir a, chaw te pawh a thlawnin ka ei. A thlawnin chaw ei a an ti ang che, an luk ang che min ti pawh ni maithei. Mahse, no a ni tih kha ka sawi duh a ni lo tih kha ka sawi duh aw. A ni lo tih kha ka sawi duh. Chuvangin ah social media ah hian in tawng duh duh hian in lo tawng thin a, tawngkam hlawk tak tak leh na tak tak hian in lo tawng thin a. Chuvangin vawiin ah chuan ka lo feedback ve cheu a, ka lo chhang let ve cheu a ni tih kha ka sawi duh bawk a. Chuan in duh chuan min lo chhang let zel thei ang tih pawh kha ka sawi duh. Mahse, thil pakhat erawh chu African nena business pakhat ti angah khan chuanin Singa kha chu pawisa kha chu ka hmang ve tih kha chu Pathian hming chhalin ka sawi duh a. A chhan chu ih foreign ah te pawn ka awm a, TV pakhat pawh fridge pakhat pawh kan nei pha lova, Aizawl ah ih house maid in ka inhlawh leh a, Singkhat leh sanga tal tuakna tur single door fridge ka lei ve ka tum a, mahse chumi leina tur tak ngial pawh chu pawisa ka nei thei lo va, ka hnathawhna ka tluang thei lo va, buaina ka tawk a tikhan ih keipawh ka hnathawhna atang te khan ka bang zel a nih chu a a ruk khan zu te ka lo in ve thin avang khan ah hna kan hnathawhpui te leh in neitu ten an duh lo va, khang vang khan ban te ka lo ni ve zel a ni tih te pawh kha ka lo sawi duh a. Mi fel leh mi tha chu ka ni hauh lo a ni tih kha ka sawi duh. Chutia ih ka lo sawi chhuah avang khan ka fel ta lua, ka tha ta lua tihna lam kha ni lova, mi tha ka ni bik lova, mi fel famkim ka ni lova, mi sual ve tho maw, mi sual mi hur chu ka ni ve tho a ni tih kha ka sawi duh. Ka pawm thlap tih kha ka sawi duh. Ka pawm dam thlap maw. Hur ve thei ka ni, hur ve thei in ni tih pawh kha ka sawi duh. Chuvangin kha kha chu ka pawm dam thlap tumah belh tur leh puh chhiat tur ka nei lo tih kha ka sawi duh bawk a ni. Chuanin chutiang anga singkhat sang nga pawh Mizoramah thawh chhuah harh chuan Vairamah chuan khan kal thla ve ta lawk. ta a tikhan Vairamah khan kan kal thla ka awm tirah khan bank kit ah te khan hna kan thawk tan ta a bank kit ah khan tikhan C one ah khan nia bank kit kan thawh chhung khan C one saw vawi khat pawh ka pel lo a ka pel chhun chu hetah Piragari Royal Maiden Crown maw ih Princess Forever bank kit kha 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 ka thlen thui ber ania kha chuan zan lamah ka lo let haw leh a chung reng reng chuan kan hun hman dan ania. Siwan chhungah pawh chuan ka bo tawh a, vawikhat chu police ho in min thlah haw tawh anih chu ka Mizo Mizopui te helam pang ka hmel pu ang te tam tak kha min zawnpui tawh anih chu ka bo tawh a, sawtah Sunday market ka va thleng a, haw na tur ka hre tawh si lo, ka kal thiam tawh lo va, ih tikhan police ho pawn eh zu rui miah lo khan min buaipui tawh anih chu chumi Siwan chhungah ringawt pawh chuan ka lo bo tawh thin a ni tih kha ka sawi duh a, vawiin pawn chuti khawp chuan ka nun a harsa a. Tichuanin engmah Delhi ka hrethiam lo hrim hrim a, Gurgaon te, hetah CP te maw Indian Gate te, Qutub Minar te hetiang zawng zawng kha Kishangarh, Vasant Kunj tih te Lajpat Nagar tih te Palam tih te engmah ka hre lo kha tih hun lai khan thlaruk chhung khan tichuan a thlarukna tawp lampangah khanin ih hetah Ih Delhi a mi IK IK kha tiang aw a lar ve tawh a an ni te chu dawr te pawh an nei a Siwan ah khan an lar em em a an ni nen khan kan in ih connect chho tan ta a IK kha ih Siwan ah chuan ka eh African tanga ka mi ka mi hriat hmasa ber a nia ka hre hmasa ber a amah kha tikhan kan inkawm tan a ih kan inkawm tan a tikhan amah pawn ka ei duh zawng te ei tur te min pe a. Pawisa te pawh ka dil a ti khanin ih enge a ni kha ih weed lo blow ve zeuh zeuh a nih vang khan kei te pawh ka tih hun lai te khan weed te pawh ka lo blow ve zeuh zeuh a nih chu chuanin ih tikhanin ih ka hmelhriat hmasa ber a nih chu amah pawh khan ih thu tha tak tak min hrilh a ih. African thian dangin an lo biak te chuan be miah suh aw mi tha an vang ania mi tha tlem te chiah an awm ania be suh min ti ve ngawih ngawih a nih chu ni pawh khan mahse a thu chu ka awih lo a kei pawh khan ah midang midang chu kan be kual a zep loh chuan African ho kha ka be ve nasa em em a khatih hun laiah khan ih a chhan chu ka kal hla lo va ih Siwan chhung bak kha ka pel ngai lo ka tih kha tikhan thla khat hnih chhung kha ka kawm a tikhan ih ka chu chu kan inhriat dan a nia tichuanin ah Hyderabad ah khan ka kal daih ni chu kei chu therapist training tur khan sanghnih 24 September thla vel angah khan ih chuanin Hyderabad ah ka va training ta a ni ni sawm vel ka training tih ah khanin ka dam lo va operation ngai hial ka nih vang khanin ih treatment te min pe a doctor in niriat treatment min pe a hei hi han ei phat la operation i ngai a nih chuan a hriat mai ang operation ngai lo tura dam chi a nih chuanin damdawi hi han ei phat la i dam mai ang min ti a tichuanin umm Damdawi te chu ih ka ei ta a tikhan dam dam chu sawi loin ka ka pan kha lo lian telh telh a heti tiat ni thin kha heti tiat lian tawh a lian tawh lutuk a nih chu a lian tawh lutuk a kha vang khanin ih engtin nge ka zunna kuah ka chhuk kuah ti tawp mai ang aw tiang pawh a lang thei tawh lo a balthawlin cyst kha ka lo nei a STI kha chuanin. Ih chumi ka kaina ni a ka ring ber chu Dubai ah khan UAE a ih ka kai kha niin ka ring a ih a a chhan chu khami lo kha chu mawhpuh tur dang em em kha ka hre lo a ni chu ka mang ang em em a thian tha leh unau te ka nei lova tikhan ih damdawiin ah pawh khan last minute ah khan engmah tih theih an nei tawh loh hnuah khan mang anga min zei tawp kha an ni tih kha ka sawi duh a chuanin. Chumi hnuah chuan Delhi ka lo let leh a, Delhi ka lo let hnuah khanin ih IK te chhung lam bawk khan Sangngaiin min tanpui ve a ni chu Sanga min pe a min tanpui a, ka lawm em em a khang kha ih hnathawk thei lo a ka awm a khum bet a ka awm chhung zawng khanin ih khami damdawi khami Sanga kha ka ring a tikhanin ah englo hetah Hyderabad atanga ka lo let khanin North East lampang ami Manipur nia IG ah chuan a nickname ah Lucifer-a a inti thin a, Lucifer-a tiin a indah a ni chu khami bulah khanin ih awm ka va dil a, ani kar khat vel tal i hnenah ka lo awm anga operation zo hlim ka nia hna ka thawk thei lova ih ka lo awm anga chuan ka dam fel hunah in luah tur te ka zawng anga ka insawn ve mai dawn nia ka tia chuan awle a tia. Lo awm rawh min tia min phal sak a, a bulah chuan ka va awm a nih chu. Ka thianpa a ID name a Lucifer a inti Manipur lampang mi bulah chuan ni nga vel ka va awm a, chuan tikhan ih ka in enkawl a ka dam chho ve tan a, keipawh African ho bul lamah te ka in beng bel ve tan a, chhan chu ih khatiang anga dinhmun chhe lutuk leh mang ang lutuk a ka awm khan tumah tanpuitu ka nei lova ih beng belh tur ka nei lo vang khan African ho khan Ih min lo mikhual a, min lo duat em em avang khanin ih kei pawh khan ka va awm ka awm phei ve a, ka ril ṭam ten ei tur ka nei lo te pawh khan ih ka va kal ve ṭhin a ni tih te pawh kha ka ka lo sawi duah a, an fel ve em em a, khatia mang ang tak leh dam lo a ka awm te khan min lo chhawm dawl hneh ve em em a ni, ka lawm em em a, tichuanin. Vainia pawn lawmthu ka lo sawi ni chuan mahni bulah pawh khan mahse chuti rualin ka rilru an tih nat ve na pawh ah min bum min scam kher kher kha ka rilru na ve lutuk a ni tih pawh kha ih ka sawi tel ve duh bawk a nih chu. Chuti rual chuanin ah mi fel tam tak pawh kha an awm ve bawk a ni. Chuan ah sawi tur tam tak a awm a chumi karah pawh chuanin ah. tam tak a awm mahse chutia an mahni bulah African bula ka awm chung pawn African ho chuan tunge nih min tia KS a nih kha prostitute a nih kha min lo ti mai ni maw midangin Mizo midang leh heta Myanmar lampang te emaw Mara ho te in emaw an lo zawt khan tunge kha nu khan lo tih khan ih prostitute a nih khan lo ti mai ni chuvangin ah African midum lampang pawh khan prostitute treat tho khan min lo treat a nih chu mahse pawi. Pawi ka ti chuang lo a, khang zawng zawng khan hre chuang lo ka mang anna te pawn eh min tanpui tho a nih chu pasal nei rawh te hi min ti thin a mahni pawh khan vak vak tawh lo la sawtah khitah kal tawh suh sawtah kal tawh suh ih te hi min ti a an mahni African ho pawh hian inzuar tawh suh ih hetiang hi an zuar lo a chawhmeh te hi zuar rawh te hi min ti thin a apple te hi zuar rawh te hi min ti thin a nih chu mahse. Keimahnia pasal nei a lan a lan tawh tlat si lo ah chuanin ka dei peih tawh lo tikhanin ih tunah chuanin hei kan inkawm tawh lo a, ih African thiante nen pawh kan inhnim hnai lohna kan inbiak lohna hi ih kum li ah sanghnih 22 hnih thum hnih li hnih nga maw kum thum tun kum nen kum li lo ni tawh a ni chu African ho nena umm. Relationship kan nei chhung kha thla hnih thum a rei berah thla li bak kha ni lo ni chu khatia boruak i Delhi vela ka nei hawt tum khan chuvangin a rei lo em em a, i January 2021 i April thla atangin September vel thleng khanin bank ah ka thawk a, eh sorry August vel thlekin September thla ka let a. October, November, December kha keimahin in ka luah hrang a, hetah Sonu inah khan ka awm, a thenawmah khan ka awm a ni chu thla thum chhung khan khatah khan ka awm a, chuanin 2023 January, February, March chhung khan ka awm leh ta a, tikhan March thlaah khanin tikhanin min zeina ngai. 2022 August a min zeina Hyderabad a min zeina ngai kha zei nawn leh ka ngai a kha vang khan i 2023 March thla March thla ah khan min zei nawn leh ni chu khatah khanin i kha umm saw huat ti min tih vak vak na ti mai ang video viral pakhat i khami khami lai khan ni chu khami lai velah khan i khami hma lawk January leh December thla te khanin i apps pakhat ah hianin hna ka thawk a, i chu chu chumi apps chu i Mizo sati laia Mizo lo awm ve hnathawk mipa hi ania hming ka theihnghilh daih a, amah chuanin i hei hi hetah hian live live la i a tha ve lutuk a min tia i kawng min lo kawh hmuh a khang te pawh kha ka lawm ve em em a ni apps pakhat hi min hrilh a, tunah chuan chumi app chu an ben tawh a hman thei tawh lo va. I khami ka ka hman lai khan chuanin tihian i ka live thin a, i only fans chu ni chiah lovin enge hnute va tih lan te ngai lova mahni va in post vak vak te ngai lo a, hla te hi ka zai a tikhan a chang leh i beer kha ka heh em em a beer kha ka in thin a ka live na khan beer kha ka in a tikhan umm chuanin i pawisa te kha ka hlawh thin a ni chu dollar kha ka hlawh thin a, dollar ka hlawh thin tih chu si one a. Tunge umm englo te pawh khan in hria ang chu tiraw pawisa te pawh ka lo withdraw thin kha khalaiah khan pawisa te pawh ka lo la chhuak thin a ih sangruk te phone te pawh ka lei ve hial a ni chu chumi ka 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 hlawh atang chuan ka live na apps pakhat a hna ka thawh atang chuan eh chuan ka zu in tur te ih ka in luah man tur te pawh kha ka thawk chhuak ve thin a mahse teima ka ngai lutuk a zankhua nileng deuh thawh a. Ih khami hna kha thawh a ngai thin a nih chu. Chuvangin ka ha ve thei lutuk a chang chuanin ih chutiang vel chu nia chuan mahse khati hunah khanin ih hei club te kha kan kal chho tan ta a, club kha ka kal a chuan ih vai bialpa ni si lo vai chhas ang deuh ang reng te hi ka nei chho tan a tikhan ih Chuanin i club te kha ka kal nasa em em a, mahni chauh pawh hianin hetah Delhi Janakpuri Siwan atangin Gurgaon sector 30 ah pawn ka kal peih a nih chu. 29 ah pawh cyber hub velah te pawh khan i club kal tur khan mahni chauh pawh khan ka chhuak vang vang a tikhan club ah ka kal a, ka lam thin a nih chu club ah khan. Club ah tikhan ka lam ka lam thin a, mi hian lam thiam min ti thei lutuk. Tuk a vai ho pawh hian Sekira min ti tawp tawh a ni chu vai ho pawh khan eh mara nula eh sorry tikhan vai ho pawh khanin ih lam thiam min ti lutuk a Sekira kha min ti tawp a nih chu ka lawm ve lutuk a keipawh kha chuanin tikhan ih thian hmelhriat te kha ka nei chho tan a ka thian hmelhriat te hi ih milian tak tak te an nia hnathawh lian tak tak te an lo ni ve hlawm a, an hnathawh chu business man te mahnia business company nei hlak tawh te khatiang ang te khan nia car lian pui pui nei te in ni an ni tawh a, khatiang ang kha ka mipa tawn te an ni ve thin a ka lawm ve em em a, bialpa nei ve reuh reuh a ih chep hnek deuh bialpa nei ai chuan ka tia keipawh kha Ka aia upa deuh te pawh ni mahsela ka tia tik bialpa te kha ka han nei chho ve tan kha nia. Mahse pawisa min pek te hian pawisa te hi Sing khat te min pe a, sing hnih te hi min pe leh tawp thin a, mahse i ka inngaihtuah leh thin a, Pathian nung ringtu ka ni a, Lal Isua ringtu ka ni a, umm a tha lo. A bikin mahni mihring pui te chungah pawn thatna hi hmangaihna hi ka lantir ve tur a ni dawn lawm ni. I tumah hmangaih thil tha tih theihna ka nei lova kei chu misual mihur KS mai ka ni. Mahse he pa min duhtupa hianin chaw ei tur min pe a, five star, four star, three star ah ka riak a ka mu thin a, i kar khat te maw ka mu thin a, i a tha em em a, engvangin nge a pawisa min pek a sing hnih te ka lo lak leh rik ngawt ang, a ni em em lo, ei tur leh mutna tur in nuam tak ka nei thei pawh hi a lawmawm em em alawm tiin i ka hnawl thin a, sang hnih chiah te hi ka la thin a nih chu tikhan chutih lai vel chuan ka income hi Ih thla khatah hian Singa te hi ka la lut ve thin a, chutah chuan FC nute hian vawikhat chu ka pawisa Singa hi a purse chawp hian min lo ruk sak tawh a nih chu. Mahse, tunah ka lo sawi chhuak a nih chu, ka sawi chhuak duh ngai lo va, a chhan chu ka ka chanchin te hi a lo thang nasa em em a, chuvangin ih kei pawn a ru lang rawt a thil engmah zep nei lo a lo sawi hi ka duh a nih chu. Khatiang ang five star ah te pawn nili ni nga mu mai la e. Mi hausa ho hi an va han hausa em em ka tia ka ngaihtuah tawp a ti hian ih five star an awm te ka ngaihtuah a thingtlang a kan in ka ngaihtuah a thingtlang ah chuan in chhe te kan nei a kan in te pawh rangva te pawh tui a far zut zut tawh a kan rangva te pawh tui a pawp tawh a nia mi hausa ho chu aw an inchhungah hetia remote hmeh lek pawn a lum a a vawt thei a ih khum lah ni se dup em em a ka mutna hmunah. Zu leh eitur min pe a, chuti khawp chuan ka lal a, princess hi ka nia, queen ka ni tawp a nih chu, ka lal em em a, chuvangin ih nuam hi ka ti ve lutuk a keipawh khan mahse ka thinlung tak hian ka hlim chuang lo a, thinlungah tak hian hlimna ka nei chuang lo, ka hlim tak tak lo a nih chu ka ngaihtuah thin a, nikhat chu ka rilruah hian Pathian thu a lo lut a, ih. Chuanin hetah e sorry chumi hmain club a kal ka hriat em em a club ah ka kal a chuanin ih englo foot massage tihna ah hianin ih tunge kha tu bulah nge mawni chu foot massage na ah zan khat chu min hruai ve a ih foot massage na ah ania chuan chutah chuan foot massage na ah ka kal ve a sangkhat zanga hlawh ania zan khatah khan chutah chuan ka kal a khatah khan kawngah khan Karaoke chungchang khan lo sawi ri ta nih chu ih hna ka nei lo lai kha ni ve bawk a zu in tih te hotel kal tih te chuan ka thei zawng tak kha lo ni bawk sia zu in beer in ei in free vek tih phei kha chu ka thei ka thei zawng tak kha lo nia chuvangin umm ka lo kal ang khawnge chu chu ka kal ve duh ka tia tikhan engtin tin emaw ni khanin ih ka number te kha an lo nei a ih karaoke ah chuan. Manjuka Tila MT i Tibetan i refugee place ah sawn i lo kal rawh min ti ve ni chu zan khat chu min sawm ve ta ni chu chuan ka thiannu nen chuan kan va kal ta a Tibetan lamah chuanin karaoke an e ka lam nasa lutuk a zu te kha ka in a beer te kha ka in a kan lam nasa kan chei a chuan Ei tur te nen khan kan ei mahse pawisa kha min pe tha si lo ka thin a rim lutuk a a tawp lamah khan putar pa kha ka kidnap tawp a tikhan ih ka rek dawn che pawisa min pe rawh ka tia i min pe lo chuan i haw lo ang ka tia ih a tawpah chuanin sangkhat zanga ve ve emawni sangkhat ve ve emawni kha min pe ta hram a ni chu hlawh lo ai chuan ka tia kan hlawh chhuak ta hram a chuanin tikhanin umm kan haw ta a. Ka thiannu bulah chuan va haw rawh ka ti a, haw pawh kha ka haw thei tawh lo a, mahni chauh khan ih Siwan thleng dawn phei chuan ka bawk vak tawh a ni chu ka rui lutuk ka tia, bawk vak khan ka kal tawh thin ni chu maw, i mawng kha ka ti pir vek a ti hian te ka kun a ti hian tiang ka kal tawh thin ni chu ka kal dan kha pui tawh lutuk maw mihring kha bungbu zawngin ka ka haw tawh a ni chu chuanin. Ih, chutiang vel te chu ka dinhmun a nia, Taipetan bula kan thawh te pawh khan kha tak karaoke a kan thawh te pawh khan chuanin ka thawk rei lo a, karaoke ah te khanin ih ni thum ni li bak ka kal lo, ka kal rei thei lo a hnuah khan midangin kal min lo dil a, kal rawh u kal rawh u, kei te pawh hlawh min pe lo min va dil kep rawh u te kha ka ti vel mai mai tawh a nih chu. Chuanin ah tikhan harsatna te kha ka han tawk chho tan a, police case te kha lo ri chho tan ta, police khanin. Ka zu in vang khan hetah apps eng apps pakhatah emawni khan only fans ang chi anga hna ka thawh lai khanin ih ka beer in duh lutuk hetia ka live na a ih maw audience ka hip theihna tur khan beer in ka tum a. Chutah chuanin ih district centre ah sawnin western mall bulah sawnin beer lak ka tum a beer ka va la a chuanin ih ka in chak tawh bawk sia ka rui chak tawh sia hetah thingkung buk hnuai thutna lamah khanin ih ka thu a ka in a nih chu vaipa pakhat hian min lo ti buai tlat ni chu min lo zui zel a ka thin a rim bawk sia ih beer khan amah fuh lo tur khan a sirah tak hian ka vawm a nih chu khami tang khan kan buai chho tan ta a. Ih ka rui tawh bawk nen khan ka chat thla a nih chu. Nileng khan police station ah lawk ka ban min khawng a min min ṭawn a chang leh min phelh a chutiang vel reng reng chuan police ho khan min bawi sawm a ka thin kha rim khawp mai a keimah lo zawk buaina chhuah dan buaina bulpui ber hre lovin min man ringawt a ka beer in laiin eng enge kha vaipa kha lo kal a khatia min lo I zuam awm ang deuh a min lo en ka tia ka thin kha rim em em a nih chu. Khatah khan police ho in i min man a, chuanin i magistrate ah khan min hruai a, nileng in lock up a min kawl hnuah khanin khati laia police officer pakhat awm ve kha i Manipur lampang mi a nia Mizo tawng a thiam em em a, Mizo tawngin min bia a, aw mi ngaithla rawh ngaithla rawh min ti a, ka phun char char a, ka thin a rim lutuk a, nilengin ka phun a nih chu, ka phun a nilengin ka bengchheng a nih chu khatah khan chuanin khatia ka bengchheng a ka tal kualna a min manna khan ka ban te pawh hi a duk thlek khuat a tihian a duk nual a, min chumna ten eng eng emawni min khai a chang leh ka chat thla a chang leh min zawn a, a chang kha ti reng reng a min bawisawm avang khanin. Ka taksa te hi an na lutuk ka rawl them thuam a ni chu keipawh kha ka la rawl lo chutah pawh chuan chuanin ka inah khan mikhual ka neih lai khan nia ih he lampang uhh Myanmar lampanga an nupui leh fate in an hnawh chhuah zu a rui lutuk vang an hnawh chhuah pakhat kha ka kawl bawk a hetah tuipang lam tangin ih pakhat tlangval mikhual ka nei bawk a tikhan ih inah chuanin an lo awm a kei kha police station ah chuan ka awm a ni chu nileng chuan chuti chuanin police ho nen khan kan inkhuai nuai a ka la chau lo a magistrate ah chuan min hruai a min hrilh a police officer chuan magistrate ah kan kal dawn a tha deuhin awm la thu ngaithla rawh kha min ti a ni chu Chuan aw le ka ti a, e magistrate kal dawn chuan jail ka va hnei awm ve ka ti a keipawh khan e jail ka hnei dawn hle mai tih kha ka hrethiam ve ta mai a nih chu mahse kei chuan thil hi a nihna ka sawi dawn ka ti a chuanin ih magistrate ah chuan kan thleng a min hruai lut a magistrate kha lo thu a hetah khan e my lord my honour hei en rawh ka ban te pawh hi police ho an hmet an hmet duk Vek a enge tih sual ka nei beer bak ka in lo a i hei min min hmet duk vek a nih hi ka tia min khawngaih ve deuh aniang chu i haw tir rawh u a tawng ring chuang lo a hindi ka thiam lo a i haw tir rawh u a ti aniang chuan ka period bawk sia hmeh i khati laia eh duty bulah khan pads ka dil a inthlakna tur hi chuanin inthlakna tur kha. Min pe a ka inthlak a nih chu. Tlawngawih lawk kan sawi lawk ang. VB ah pa lung pa lung kha i dawt i daw lutuk e min lo ti a, ka daw ka daw lutuk na chu lo sawi la tiraw hmai chhanah kan sawi dawn mi. Ka dawt leh dawt lo chu tuna police officer hming ka lo sawi te pawh kha tiraw khami nia khan Manipur police officer a awm a magistrate ah kan kal dawn min ti ni kha a dik em? Ka lo sawi khang mite pawh khan an la hria ang a nihna takah chuan maw chuti khawp chuan I ka confi a ka sawi ngam a nih chuan dawt ka sawi lo tih kha lo sawi la tiraw, lo i lo hre dawn nia nang Burma pa kha lo ngawi tawt rawh aw dawt ka sawi peih lo i lo hre dawn nia i hre em? Chutiang vel chu a ni. Chuanin umm tlawm ngai tak chuanin kan Mara welfare lam kha i ka Aadhar card vel kha i an ti viral takah chuan Mizo welfare group velah khan i Mara welfare lam pawh khan I ka chanchin khan lo hre thuai a tikhanin i keimah chu hetah Siwan gate leh eh kawngpui leh Siwan gate inkarah khan min lo hruai a nih chu thla te kha min la a, khami ni ah pawh khanin i. I beer um khat hnih case hlek a ni chu ka beer lei zawng zawng pawh kha a bo vek a khawnge ka beer lei ho pawh kha ka hre lo a ka beer lei zawng zawng pawh ka ti bo vek a ni chu ka hmu zo tawh lo a chuanin ih tikhan ka haw a chuan ka life chhunzawm leh tho mahse ka taksa khan na lutuk a khami ka rui lutuk leh police ho nena kan in bawi sawm kualna velah khan ka taksa na lutuk ka che tha hlei thei lo a ka che ka che sawn tha hlei thei lo a ni chu chuan. Tikhan ka mikhual ho te chu an awm tho a, ka mikhual ho te nen tikhan kan awm ho a, ka mikhual ho te pawh khan ka lo tanpui ang che, ka lo pui ang che tihna chang pawh kha min hre chuang lo, mahse pawi ka ti chuang lo va, ih khatiang te kha chuan min min lo hmu look down dawn hle mai tih kha chu ka lo hrethiam ve tawh reng a nih chu, chuanin ih police in a min man zat hian Pathian zarah hian jail hi ka ka la tang lo va, a chhan chu ih jail tan ka ngai lo aniang chu ka ti mai a, zu zu case do vek hi nia. I engmah hi ka ti chuang lo a, zu ka in ve ni mai a, zu maw? Zu ka in ve ni mai a, chuan a hmaah pawn hetah khami Burma ho nena buaina kan neih ah khan chuan khatah pawh khan keimah tho kha i lock up ah min dah leh an tum a, jail ah khan min dah leh an tum a, keimah tho kha min complain leh ni chu. Mahse thil tak tak eh kan sawi ah khan chuan a nihna takah khan chuan keimah zawk kha Ih, ka tang leh lo a, midang zawk kha in lo tang leh zawk a ni chu tih kha ka lo sawi. Chu chu ka chapo na lam ni lovin ih khatah khan KS awmzia ka hre lo a, tumah ih tunge KS a KS lo tih ka hre lo Delhi ah khan maw ka lo sawi tawp ang ka la hre lo. A chhan chu in hre chiang a, Pathian nung hming hian dawt ka sawi dawn lo tih ka sawi duh a vawiin ni ah hian. Chuvangin eh chumi vangin vawiin ni ah hian ka serious em em a, tuna ka lo live ah hianin. Ih Bible hi ka zir ngei dawn a kei chu umm Bible Bible hi panga ka min pek Munirka a Mizo welfare in a ih min pek ania an president na min pek ania a chhan chu Pathian thu hi maw ih ka inzawrhna leh Smuggling leh thil sual tihna in Pathian thu Bible hi ka lei duh lo tih hi phei nem chungin ka sawi a nih chu. Chuan vawi vawiina live na ka sawi zawng zawng hi ka ka atanga chhuak reng reng hi dawt a awm lo a ni tih hi dawt ka sawi lo a ni tih hi ka sawi duh bawk tih kha min lo entu leh ngaithlatu zawng zawng ten min lo hriat chak dawn nia. Chuan KS awmzia Pawh engmah ka hre lo va, KS, engtin nge Vairamah spa ah ka la thawk lo va, spa awmzia ka hre lo, kei chu club ah ka kal a, club ah ka lam a, ka club lamna hmasa ber chu ih Western Mall District Centre saw ania, kal dan pawh ka thiam lo va, Google club kal ka chak em avang khan Google ah ka search a club ka ti tawp a, near me near by the club near by the club for me ka ti tawp a, Google ah khan ka search a ih. Auto driver bulah khan Bhaiya bhaiya you go club ok very near close one ka ti tawp a, Western Mall ah khan min drop a nih chu. Western Mall ah min drop a, a chhungah sawn va lut rawh min tia pawisa ka pe a aw le ka tia ka lawm e ka tia ka va kal nalh nalh a. Western Mall chhungah chuan ka lut a, security ho in eng ei ti dawn min tia club ah ka kal dawn ka tia club second floor min ti leh a, second floor ah chuan ka va kal ta mai a. Chuanin chutah chuanin club ah chuanin pawisa chawi te a ngai lova hmeichhia tan entry fee te ania chuan club ah te khan ka kal a chuanin ka lam ve chho tan ta a ni chu keimah kha ka tui ve hrim hrim a kha kha ih keimah khan energetic maw excitement eh eng nge tha tho na kha ka nei sa ka nei nasa em em a ih lam tur khan ka tha kha tho em em a keimah kha ka in fit force em em a ni chu ka lam nasa em em a chain Chain ang te hi ka lei a tikhan chain te hi ka hreng a pheikhawk sang te hi ka bun a ih tikhan ka ka mawng te hi ka han sek kual vel a truak te hi ka tia tikhan eng nge umm pool dance ang deuh te hian ka han ti kual tikhan vai ho khan min lawm em em a nih chu a changin pawisa te hi an bawr thin a chang chuan ih pocket money te hi min pe hial thin a khati khawp khanin ih vai ho khan min lo dawng sawng tha em em a ka lawm tak zet a keipawh khami tang khan vai ho khan va hlauhawm lo zawk e kha ka lo ti deuh a. Ih chuanin umm thian hmel hriat te kha kan nei chho then a tikhan vai ho kha client ang deuh te kha kan nei chho then a ih in hrethiam vek ang chu client ang deuh kha ka nei a hausa ve deuh mai pangai ve deuh te ka nei tikhan pawisa te sang hnih thum te min han pe ve then a tikhan kan khawsa ve lawp lawp chho then kha nia a chhan chu hnathawh tur ka nei si lo a ka sawi ang khan si one bak ka chhuahsan ngai lo va ih kal dan ka hre lo khua a pui si a khua a zau si a si one Ringawt pawh saw a lian a nia, lian tak a nia ka la hriat in la in kal ngai lo tan phei chuan vawi khat kalna chu bo map map na tham a nia. Ih, chuvang chuanin keipawh ka mang ang ve em em a ni khatah khan tanpui tu dang ka nei lo va, ih, tuman min ngaihsak si lo a, aw keimah leh help yourself tih khan ni tawp mai, keimah leh keimah hi kan han inpui tawp ange, hetiang hna hi club ah te pawn ka kal a, client te pawh nei mai la, ih ka thawk reng bik lovang tih rilru pu khanin ah kan thawk ve ta lawp lawp a club ah ka kal a tikhanin ah bialpa ang reng deuh tur vaipa han coach kual tur te kan nei chho tan a tikhanin club kalpui tur ih vai chhe lo ti mai ang aw khatiang ang ho te kan nei chho tan a tikhan ka kal rualpui a chang leh min lo sawm a min sawm lo leh tumah hi ka sawm ngai lo a mahni hian ka kal thin a tikhan club ah khan ka lam ve zak zak a chuan vawikhat chu ka thianpa pakhat hianin ih Gurgaon i kal duh tak tak a nih chuan Gurgaon ah chu mi club ah chuan va kal rawh min ti a, a club hming chu ka sawi lo mai ang a chhan chu a club neitu te pawh an lo thinrim a, a hming chhia ang tih te pawh hlawm ve a ni chu maw chuvangin umm ka lo sawi lo mai ang a chumi club ah chuan va kal la ih an tam lutuk client tur an tam ania min ti a chuan ih ka thawmhnaw nei that ber hmang chuan ka kal a ka sawi ang khan chain chu ka han hreng ve leh a. Ka han inthing ta ve pawm pawm a nih chu khami ah khan chuanin ah khatah khanin mipa chhe lo ve deuh pathum pali panga vel hianin ih eh ni lo khami laiah khan pahnih chiah hi an ni ta chhe lo hi min til tuk a amah kha advocate a lo nia ukil kha a lo nia chuanin ih amah khan ukil ukil kha a lo nia chuan ka lo ka lo hre lo a hma pawh khan pakhat kha ih hetah Siwan leh Janakpuri Siwan bula ih red light Uttam Nagar nena inrina bawr vela college velah khanin ih college school ah khanin lecturer ka ni a tia lecture vel chu nih ka ring a chu chutiang ho nen chuanin tikhan kan in coach ve ni chuan hlim em em a anmahni pawh khan Sekira te kha min ti ni chuan mahni zawk pawh khan Sekira ni hi te min ti zawk a Sekira hla an play kha chu ka lam nasa lutuk a nuam ka ti lutuk a tikhan ih zu te kha min Min treat a, chhunga in tur te kha zu te kha min treat nasa em em a, keipawh nuam ka ti lutuk a, ka intheh ve nasa lutuk a nih chu. Chuan anmahni nen pawh chuanin kan in zui ta a, a hnuah pawh khan min lo call leh thin te ti te pawh kha ka sawi duh tho a nih chu. Chuanin ih pawisa te pawh kha min pe ve ta a, tikhan khatiang hun laiah khan ka hrethiam lo hrim hrim a, Client tih leh client tih loh kha ka hrethiam lo a, kei khan chuan a chhan chu ih vairam kan awm tir ania client tih tih leh tih loh te kha ka hre ngai lo hrim hrim a, ih KS tih leh inzuar tih kha ka hriat dan ber kha ni mai a kei chu han tih dan tur vak kha ka thiam lo va, chhan chu ka ti ve ngai hek lo a engmah hei Ih spa vela a service an tih ang zawng zawng te hi hming a lo nei vek a, chi hrang hrang step chi hrang hrang maw service menu hrang hrang khan lo nei thin kha nia. Ih kei chuan ka lo hrethiam ve lo a khang tiang zawng zawng kha ka ti ve dan ber kha chu club a ka la lam tawp a, ih ka mipa duh zawng ten min lo duh ve a maw va zui tawp mai. Ka duh lo chu ka duh lo maw fair taka kal kha khatiang kha ka duh dan ber kha a ni mai nih chu keimah lam side atang chuan ih chuanin ih tikhanin ih kan kal chho tan ve zel a tikhan hmelhriat a chang leh ka duh lem lo te duh ve ang reng te pawh kha kan tawng chho ve tan ta tikhan mahse ka tawng ka kal rei chuang lo an tawng rei chuang lo tikhan ih anmahni pawh khan a hnuah khanin tikhan midang kha min hmel hriat tir ve leh zel a, hetah tha ve deuh te, tha ve vak lem lo te pawh kha min hmel hriat tir ve zel a, tih chuanin eh mahse mipa ngai deuh vek an nia, chuti laia vai pakhat ka thin ti rim deuh mai chu ka tawng a, ih amah hi ih manager ang vel hi niin ka hria restaurant velah hian Victoria restaurant neitu te an nia khami Ih, a chhan chu Delhi kha ka kal tam loh avang khan eng Victoria restaurant leh a hmun eng veng ber nge tih kha ka hre lo a ni chu ka rin dan chuan Uttam Nagar vel a ni ka ring a khang kha Victoria Secret neh zingah khan khat a an super advisor emaw ni nge an manager nge owner khan vawikhat chu umm min sawm ve a ka kal ve a ni chu nia pawisa ka mamawh sia ka tia ka va kal ve a chuan Five star ah khan Gurgaon ah emawni khan five star ah khan kan chawl a nih chu zanah zan khuai an hur bawk sia zan khuai khan min ti buai a nih chu hur hur pherh lutuk a putar pa kha chu ka ten pah lutuk a min khawih tha thei chuang lo a kha vang khan an hlim ve vak chuang lo a tuk zingah khan car ah an chuang a kei hnungah ka chuang a ih hetah tunah ka kal chuan ka la hria a toll plaza ang deuh mai check gate hi nia. Chutah chuanin ih sang chumi bul lawkah chuanin sang li emawni sang thum emawni chiah kha min pe a ni chu ka thin a rim lut. lutuk a kha mi te pawisa hi kawngpui ah ka theh darh nuai a ka thin a rim lutuk ka vawm darh vek a nih chu pawisa hi ka thin a rim lutuk a kha mi te ka la theihnghilh thei lo a tun thleng hian ka rilru hian tina lutuk a rei tawh mahse kum ah kum li maw kum li lo liam ve tawh dawn ni chu chutiang ang vel chu lo ni mahse ka rilru hian tina lutuk a ka dam that chuanin kha Victoria restaurant kha ka la zawng chhuak anga keimah hi ka kal anga buaina ka la siam ang ka tih tunah hian ka thin a rim lutuk a chutiang khawp chuan ka thin a rim a ni tih pawh kha ka lo sawi ve tho a pawisa min pek zawng zawng ka theh dar vek a highway ah khan ka thin a rim lutuk ka theh dar vek a ka cab tur kha lo thleng a ka thin a rim hetiang pawisa thil sual tihna leh nghal eng tan mah ka ngai lo ka tia dik lo taka pawisa ka lak hah taka ka lak pawh ni mahse ka ka ngaisang chuang lo ka tia kawngpui ah hian ka vawm a ka chhar khawm la a car chhungah hian ka a hmaiah ka vawm a ni chu an ni an ni khan a tha ni chu i duh lo leh an ti an kal ta mai a ka thin a rim lutuk a tun thleng hian ka lung a awi lo ka zep lo chu chu ka lo sawi ve mai mai a chuanin eng nge engmah ka hrethiam lo a client te hi inhmuh hmain pawisa hianin deal hmasat tur a ni tih te pawh hi engmah ka hre lo a ni chu chuvangin ih client te hian pawisa te hi lo deal hmasat tur a nia khang tiang te pawh kha ka lo thiam lo a ni chu ka tih tir a ka thiam lo ka zei lo tawp a engmah ka thiam lo a ka ring ve tawp a ka va kal avanga an fel a. Ei tur, in tur, mutna tur a ka nei thei phat chuan ka te sang hnih thum te min lo pek ang ka lungawi ve thin mai a ni chu mahse khami ni khan a hmel chhe ve bawk sia ka ten tlat a ni chu mah kha kha vang khan ka la thei lo ka thin a rim lutuk a tun thleng hian ka thin a la rim a ka la kal ang ka ti tlat a ka la inpuah chah mek a ka busy em a ka la kal hman lo a buaina siam turin ka thin a rim lutuk a chuanin chutiang vel chu a ni. Ah khawvel hi a lo awlsam lo a thil hi ka tawng nasa em em a neuh neuh sawi tur hi kan tawng nasa em tawng nasa lutuk a rilru nat deuh na te kan tawng a chang chuan ka inhnem a ni e ka chan ve tur reng a ni a chang chuan ka ti ve thin mahse ni lo lutuk a in inkhawih a maw force lutuk a mipat hmeichhiatna inhmanpui a a tawp a chhuhur nu chhuzuar nu han intih Nghal bawrh bawrh hi chu nangmahni pawh ni ula in duh bik ka ring miah lo a ni. Eh tih kha ka lo sawi ka lo sawi duh a, sawi tur hi tam tak ka nei a mahse vawinia hian in bulah hianin min lo chhan ula kha vaipa kha min lo vuak sak rawh u ka ti che u a ni miah lo maw mahse eng nge ka lo sawi duhna chhan zawk a chu u chu tih chu lo fimkhur a lo him ula tunah inzuar ve te inzuar duh te pawh in awm a. Kawng hetiang ang zawh ve tum te pawh in awm a nih chuanin in tih a nih chuan pawisa hi dil hmasa rawh u. Pawisa dil la in remsiam phawt ula in inremsiamna in duh lo a ni chuan in duh lo a ni mai a. Chutah an ti lui che u a, ah mipat hmeichhiatna an hmanpui che u a nih chuan chu chu pawng sual a ni. Chuvangin khing let ngam ula police te koh ngam ula court ah khing ngam rawh u tih kha ka sawi duh. Hrai rui tih tak hi chu Pathian zarah vai bulah hian ka ka duh thu ngeiin zu ka in thin tih ka sawi duh. A chhan chu ka duh thu ngeiin ka in a chuan anmahniin min sawm bawk a chuan kan in thin. A bak tiang chuan a chang chuan an fel ve theih lutuk ih kan mu ve vak ngai bawk chuang lo zan Chutiang angin maw kan mu ve anih chuanin keimah hriat chinah hian chuanin umm vai ho hianin chutia ka muthilh laia min khawih ang hi chuan awm awm ka va hre lo ve ka tawn chinah hian chuan ih ka harhfim lai deuh vek hian an ni a mahse harhfim laiah pawhin eh zawh eh eng nge pawisa min pe duh lo ang hi chu ka ka tawng ve tawh a ni chu chuvangin ih pawisa pe duh lo an awm thin avang khanin I pawisa hi dil hmasat thin tur a ni tih kha ka lo sawi bawk a nih chu. Chu zawk chu ni se. A hma pawn ka thiannu in min hruai alawm, amah chu zaithiam a nia, zaithiam lar lo hi a nia. Chuanin i engzat nge te min tia sanga te ka tia sangi te chuan a tuk zingah khan transportation tur sang khat chiah kha min pen chu ka thin a rim lutuk a, hausa sia car lian pui mai a nia hausa sia ka tia. A status ka va en chiah chu a haw chiah rei lo teh hnuah ka thin a rim lutuk a, a thianpa pakhat zawk kha ka kidnap han ti la ka pawisa kha ka dil lui tawp a nih chu min pe rawh nangmah hian i thianpa pawisa min pek lo ai hi nangmah hian min pe rawh ka tia chuanin. Umm a thianpa chuanin an hming chu ka sawi lo mai ang a chhan chu an zai pakhat chu a zai thiam lar ve hi ni sia ih chu tun ni kum leka thil thleng kha nia ih a thianpa zawk chuanin ih Sangli Sangli min pe ni chu a thianpa nen khanin kan si ke a a thianpa khan transportation chiah kha min pe sia a tlan bo daih bawk sia a thianpa zawka kha a pawisa min pe tu zawka kha pawisa ka va dil a. A nei lo chung chung khan Sangli min pe ni chu min pe lo ni chuan in chak lo khawp ang ka tia ka thin a rim a chuan a reng reng in thiante ka sawm hian kei chu ka thiante hi ih bum hi ka duh lo va ka tawrh ang te hi tuar ve lo se ka duh a tunah teh khin nan ih pawisa in pe lo ang tih te natna ka tawrh ang te hi tuar ve lo se tih ka duh a mahse thenkhat te erawh hian chuanin ah ka rilru ang leh ka duhthusam ang hi chu in lo pu vek lo maithei a. I thiante pawisa thawk chhuak tam tur leh hmu tam tur zawk ang thik tlat ang rilru te, i midang pawisa lo hmu a lo dil tlat ang chi te hi kan awm thin a, a pawi lo a in dil tur a nia, i kan tan tanpui kan inngaihna zawnah pawn kan inchhawm dawl liau liau ang tih ka ngaihdan a nia, a chhan chu keini ang ho te hi keimahni leh keimahni tal kan inhmangaih loh chuanin Keimahni lo ang zawk te hian min tanpui thin a ti mai ang maw? Entir nan KS kan lo ni ta a, ih zungawl vei te, drugs addict te kan lo ni ta a, a addict lo leh a ti ve lo ho te vek khan min buaipui a, min tanpui thin a, a buaithlak ve nih chu. Chuvangin ih keimahni leh keimahni hnathawk thin ho te inhmangaih ila, inchhawmdawl thiam ila, kan unaunu, kan unaute Maw midang lo suffer tur te hi intuam dam thiam ila tih hi ka duh a, keimahni leh keimahni hi inhmangaih ang u tih hi ka lo sawi ve duh pakhat a ni a, enge tehkhin nan umm pawisa nei lo anga an an awm ang tur ang te hi an a rilru nat thlak dawn a nih chu, kha vang khan ih a. A thianghlimna a zawhawmna khawih che si a, pawisa cheng khat pawh hlawh lova khatianga han inliam tir ringawt ang te kha thil tha lo a nia, khang tiang kha chu kawng sual a ni tawh a nih chu maw teh khinna ih police ah complaint kan theh lut vang vang thei tawh a hma pawn ka thiannu na ka nu in hetah Kishangarh ah zu in turin min sawm a beer ka va in a chuanin ka lo haw lamah vai pakhat nen kan intawng ka zui haw a nih chu. Karen a awm lo a, net a nei lo vangin aw le ka tia ka haw sen a, next ah aw ka tia aw le tia chuanin ih a next ah khanin ih pawisa kha min la pe lo tih ka hriat vang khan min lo call a aw le ka lang ka tia min hrai rui a tum a nih chu beer hmang khan min hrai rui a tum a mahse experience hi kan nei ve tawh khang lang a nang a vai chhe thir chhe duh thir chhe hmel lutuk hian min hrai rui thei lo ang ka tia ka rilru khan Chuanin ka rui rui hmel deuh ang khan ka inawm tir, ka rui teuh si lo a, room chhunga min pawh luh tum kha fish pond ang deuh mai hi ka ti keh ta vek mai, ka tiang ka ka pawt a keh vek a, an fish pond zawng zawng hi a keh vek a, a tlan chhia a nih kha, a tlan chhe rang lutuk a, mawng phe pawh hmu hman lo turin a tlan chhia a nih kha, khami zanah khan vaipa kha ka thin a rim lutuk a ka thin a rim lutuk. Tawka buaina ka siam a building chhungah khan inchhung zawng zawng tui a tling a police kan ko bawk police station ah kan kal a a tuk thlengin kan buai a a tawpah chuanin ih ka phone a bo a mahse sangli chu ka dil chhuak thei hram a nih chu chuvangin a thlawn hian tu pawn ka hnute khing khat pawh lo khawih rawh se chuvangin ka nasa dawn lutuk a ni tih hi ka sawi duh nghal hmak a nih loh pawn K_S mai mai tih a hnute ṭham sak mai mai tur te hi kan ni lo maw. Nula thianghlim ngat phei kha chuan hre rawh u. Nula thianghlim KS ngat ni lo phei khan chuan mipa ina deu saw tak leh i hnute khing khat chu sawi loh a lo khawih che ni chuan maw jail a rang a rangin pawisa chawi tir vat rawh tih kha ka sawi duh a ni chu. Chu chu ka hmeichhia ka hmeichhe pui te tana in zawhawmna tura thei tawp a ka lo tlang au chhuahpui ve a ni a. Chuvangin ih enge pawng sual awmzia chu pawng sual awmzia chu in hre ta. Mipat hmeichhiatna hman luipui te, blackmail te ti hlauthawnga kan hlauh theihna tur zawnga invo a mipat hmeichhiatna inhmanpui te hi heng tiang te case na tak a ni tih ka lo hria. Ka dinhmun kal tawh atang ka tawn tawh atang ka lo tawn te hian heng tiang te ka lo tawng nual tawh thin a, mahse ka lo sawi chhuak ngai lo. Hong Kong ah te pawh khan kan awm a. Min scam nasa em em a, min blackmail nasa em em a, min blackmail tu zingah te khanin ih keimahni kan marapui te pawh in awm a. Ka rilru na em em a, engtik ni ah emaw chuan in inchhungah ngei lo lutin ka la sawi ang. In thi lo a nih chuan tih hi ka sawi duh maw? In thi lo a nih chuan in inchhungah ka lo sawi ang. Chu chu in unau te in awm pawn ka hre duh, ka sawi duh. Vawiin nia englo a kha pahnih nau a nia, ih tunge u pahnih nau Tuipang khua mi tho a nia, a hming Joshua Luisa a nia, ih Facebook ah pawh khan in lo search thei a Joshua Luisa a nia khang khan zan tin hianin hna pangai ka thaw laiin min ti buai thin a, a zang lo hrawtin min ti buai thin a nih chu. Khang tiang hunah khan ka thluak ti buai thei tur zawngin mental illness min pe thei tur ang zawngin min lo ti buai thin a, mi pakhat mai ni lovin ka tawng nasa em em a, hetah Sri Lanka atangin pakhat a nia, ih kan khua lam atangin Joshua Luisa a ni bawk a, Aizawl lampang atangin ih khang khan ah ka hre sa mai a, kha kha kan sar hlui kha ah kan sar zual te kha ni ka ring deuh a, a ni lo pawn i duh leh min lo khing la, i lo sawi a nih chuan sawi tur ka nei reply back na tur che ka nei ve tho a ni tih pawh kha ka sawi duh bawk a nih chu. Vawinia ah hian chung zawng zawng te leh scamming African atanga scamming ka tawng bawk nen khan Sanghnih leh 20 ah khanin mental stress kha ka nei nasa em em a, ih ni khaw hre lo te khan khawlaiah khan ka tlu a ni tih te pawh kha ka lo sawi chhuak duh a, vawiin nia spa journey ka zawh hma zawng zawng hian khang zawng zawng kha ka tawk a ni tih kha ka lo sawi hmasa duh a ni. Chumi hmain spa journey ka zawh tak tak hma hianin harsatna harsatna ka tawk nasa em em a, na men loin chhungkua ah te pawn harsatna ka tawk a, mahse ka rilru ah hian don't be scared, I am with you, I am your God tih hi ka hria a ni. Chuvangin chu thu chu ka hria a, vawiinniah hian huaisenna ka nei thin. Lalpa, sual kawng hi ka zawh duh tawh lo sin, na tinge ka sual lam tluang hi a zawh a tluang em em a ka ti a. Chu club ah te pawn ka kal thin a, ka kal peih tawh lo va, ih ka bansan ang ka tia therapist ka zir a, mahse operation natna ka nei avangin ka ka training chhuak thei lo va, Delhi ka lo let leh a, ka hna ngai club kal chu ka chhunzawm leh kha nia, tikhan March thleng khan nia March hnuah khanin hetah TBCC center lamah Mizoramah khan min thawn thla kha nia, khami min thawn thlak hnuah khan thla li thla nga hnu velah ka tlan chhuak a, Delhi ka lo thleng thla leh kha nia, khatah pawh khan ka tawngtai nasa em em a, Mizoram house ah ka thleng a, club ah ka la kal tho a ni, ka zep loh chuan club ah ka la kal a, chutah chuan ka mipa pakhat tawn vaipa hian min hrilhfiah a, enge englo tih dan hi min hrilh ni chu spa service ang vel hi min hrilh a, chutah chuan ka rilru ha lutuk a, spa kha ka sawi chhuak tan chu ka thawk ve mai dawn mi chu engtin nge ka ti ang aw kha ka tia. Ka rilru hah lutuk a nih chu chutah chuan mahse Mizoram house ah khan ka tawngtai nasa thei lutuk a, Mizoram house atang kan lo thleng khan Mizo mipa pakhat khan hna kan hmuh sak che chuti kha ti police verification engkim leh kha min ti la ai hei chu police verification a ni lo district district ah DSP a ngai min ti leh a OC ni lo in DSP Hriatpuina ngai min ti la, DSP hriatpuina kan lak lahin tribal certificate a ngai min ti la, a ngai kha tam lutuk a education qualification ngai min ti zel bawk nen khan ka rilru hah tawh a ni chu ka awm man kha to tawh sia hnathawh tur kha ka hre tawh bawk si lo a ka rilru kha hah lutuk ka mang ang lutuk a chutah chuanin ahh a hming ka lo theihnghilh hman tawh a ka rilru hi chak tawh lo a ih hetah therapist professional ah khanin ih ka lut ve ta a ih. Lawngah khan thla thum chu ka va thawk ve a ni chu tikhan home atanga ka chhuah hlimah khan chuanin ka va thawk ve a mahse ih khatia kan va han thawh takah pawh khan chuanin ah zu te kha ka la nghei si lo wine te kha ka va in thin zeuh zeuh wine te kha ka in thin a zan nikhat chu ka che chhe ta ka luak ta a ka wine in zawng zawng kha ka luak a tikhan chhuatah khan thla an la office ah an thawn a. Min ban ve anih chu min hrem a ka hlawh kha thla thla chan ve an an hold a ka buai lutuk a khami tang khan hetah ahh Rajasthan ah ka kal a ka kal sual lutuk a khatah khan ih buaina ka va tawk leh a umm ka thiannu thawmhnaw ka va hal kang vek a Assamese nu nia hmeichhia umm. Kan inhau a, ka period lai rilru buai lain a, hmeichhia chu period laiin kan mood a chhiat em hi maw, period lai chuan kan thin te a chhia a, ih kan thin te a ram a maw, hmeichhia hrim hrim chu kan hmel te pawh a chhe em em kha period lai chuan in hriat vek kha. Ka period lai ber kher khan kan insual a min hnawt chhuak a, ka thinrim nen khan heta ka hnathawhna hibiscus tang ka hnathawhna lungawi lo min ban a ka lungawi lo nen hetah amah vanga ka bang tur kha ka thin a rim lutuk a kha nu kha ka thinrim insum zo lo khan a thawmhnaw zawng zawng ka zei thler vek a, a thawmhnaw hak lai chiah kha a bang ang ka ring. Underpant te bra te ka zei vek chem tiin ka zei vek a, amah tih nat ai chuan a thawmhnaw ah hian ka tuan mai ang ka ti tawp ka rilru kha chuanin a bedding zawng zawng ka hal bawk a chuanin ka hlauthawng a ka khur hlawk hlawk a te hian inchungah ka chho a chuanin umm security ten min lo zawng hmu a nangmah hi mi hal tu chu min ti a. Aw ka hal a, a kang a kang ka ring lo a, ka chhem mit a, ka kalsan asin khua lum em a lo kang a nih kha ka tia. Chuanin an lo kal a, an tap hlawk hlawk a nih chu khami ah pawh khan khami spa ah pawh khan ih Lawngtlai district lampang Mizo lampang te pawh an awm tho a. Chuan a hma pawn khami ka thawhna hlui ah te pawh khan Mizo an lo thawk tawh tih chu a hriat tho a, chhan chu Mizo Bible te pawh kha lo awm a. Sawi tam lo mai la, ka thu hriat zawng zawng te hi sawi dawn chuan a tam lutuk a, keipawh ka dik lohna lai te in lo sawi anga a tam dawn lutuk a ni tih kha ka sawi duh a, chumi ka sawi ah chuanin ih keimah ka insawi fiah ka insawi tha lam ni lovin ih thil a nihna dik tak ang zawk kha ka lo sawi a ni e, a thei te chuanin a hma zawng zawng khanin ih professional char char hi thawh ka duh a nih chu. Tichuanin khami a kang atang khanin ka beidawng ka mang ang lutuk kha ka thiannu Delhi mi hi ka pan a, ani chu Delhi a awm rei tawh 20 22 a kan inhre tawh kha kan ni a, chuvangin ih ka va pan tawp a, a bulah ka va thleng a, ani a thiannu nen a nu nen a bial a bialpa te nena an lo awm ho lai a nia, ka mang ang lutuk khan hnathawhna tur ka dil a. I khawngaih takin hnathawhna tur min hrilh ve mai teh. I ti ngaihna awm tawh lo, awmna tur pawh ka nei lova ka tia ka mang ang khan ka va bel tawp a ni chu mahni Mizopui thian te an ni takah chuan ka ti a, Mizopui han tih khan Mizoram state pui te ka ti ni chu maw chuan ka va kal a, ani chuan hnathawhna tur min lo kawh hmu a hetah in hre vek a, i a hming chu ka sawi lo kher ang a tikhan ka va thawk ve a keipawh ka thawh tirah chuanin Ih spa thawk ngai lo na nana chu ka hrethiam lo a, pawisa te khan lo dil thin a, pawisa pek dawn te hian ka thin hi rim leh thin a nih chu, pawisa va pek dawn te pawh hianin ih kan la let leh thin a, ka ka ti tau deuh reuh hian pe duh si pe duh si lo ang deuh te hian ka awm thin a nih chu. Tikhanin ih keipawh ka hun te ka hmang a, ka hrethiam ve lo em em a, Mahse, ka thaw hma khanin chumi service chu nia, chumi service chu nia tia min hrilhfiah ve thlap a, e idea ka nei mai ka ti thei ang ka tia chhan chu ka thi ta dawn awmna tur ka nei lo, pan tur ka nei tawh lo a nih chu, chuvangin ih spa ah khan ka thawk ve tan a nih chu. Umm tikhan ka thawk char char a, thla li thla nga vel ih ka thawk ka thawk tawh a, thla li thla nga ka thawh hnuah khan hetah Bikaner ah khanin hna awm an ti leh a, Bikaner lamah khan Ih ka kal leh a, e ni lo, Bikaner ah khan ka kal tawh lo, khami tang khan ih khawnge kha ka awm kha leh pawh kha ka in hre chiang vak lo a, ih chuan chu rei ve deuh a maw, rei ve lutuk a, umm khan ka thawk ta a, chuanin umm khalai khan umm aw Delhi ah ka awm takin a, chuanin. Tikhan hmun khatah khan ka thawk leh lo ni chu kei pawh kha a duh duhin an bang a, duh duhin an thawk a tih ka hriat hnu phei khan chuanin a tha ve ka ti lawh lawh a spa kha a va tha ve tumah intih luihna awm lo duh duh a, thaw duh duh a ban te chu va tha ve ka ti a kei chuan a tha ve tih pah chuan ka bang leh a ka duh hunah ka kal a ka duh loh hunah ka kal leh a chutiang reng reng chuan ka awm a ka ti nuam em em a nih chu tih kha ka sawi ve duh a ka lo sual ve bawk nen khan. I thaw kha lo rem em em a nih chu tih kha ka lo sawi duh a chuan khami tang khan thil te hi ka hrethiam chho tan a enge keimah ah hian experience te lo awm tan a ka thil tawrh tawh te na tinge aw te keimah a buaina ka neih te kan hrethiam chho tan a enge pawngsual awmzia tih te KS awmzia tih te maw keimah hian a lo fiah ve uar uar chho tan a nih chu. lo fiah ve chho ṭan a tikhan ka inpawm thiam a, ih ka tawrhna te erawh ka inngaihtuah khan na ka ti a, ka rilru na thar em em a nih chu. Ih tih kha ka lo sawi duh a, chuanin umm tikhan ka han thawk char char a khami ah khan Munirka ah khan ka awm a, Munirka ah khan in ka luah a thla thum thla li vel kha Munirka Anupam bul chho Babulal chawk velah khan ka awm a, chuan khami tang khanin hetah ih Munirka ah tho mahse kung Saw lampang kawngpui deuh lamah khan ka va awm chho a, chuanin ih kawngpui tang tho pawh khan Vasant Vihar ah khan hna ka thawk leh a, Vasant Vihar ah khan November leh December emawni kha ih spa pakhat ah hian North East spa ah khan ka thawk a nih chu, chuanin ih. Ka thawk ve char char a, ka lo sual ve lutuk a, keipawh kha an client pakhat kha ka lo beng leh khang lang pawisa kha tam tawk kha ka lo dil a nih chu chuan min complain a kha vang khanin ih an owner khanin lo kal tawh lo mai rawh min tia ka rilru na lutuk a lo kal tawh lo mai rawh kha min tia chuanin aw le ka tia ka kal tawh lo a tikhan kan khuaah tin ka haw a tuipang lamah tin ka va haw chho a chuanin ih kar khat vel ka awm a. I thla chanve vel ka han awm chho a, thla chanve pawh ka awm lo ang, kar khat vel ka awm a tikhan Delhi ah ka lo let chho leh a ni chu. Khatia ka lo let chho leh khanin hnathawhna tur kha ka nei lo a, ka hnathawhna ngaiah eh ka hnathawhna ngaiah thawk loin hetah a hranah zawk Rajasthan lamah khan i min hruai leh Rajasthan lama min hruai khanin kan in ka insualpui leh a ni chu hmeichhe pakhat hi. Ka insual pui leh hmeichhe pakhat kha ka thin kha rim lutuk a chuan chu 2023 a nuai thum pawisa ching pen chungchanga an ka an hup tlat an sawi chhuak duh loh kha ka rilru na thar a ih ka lo kai ve bawk nen khan kan insual ta nuai a nih chu zan reiah khan kan insual ta nuai a kha vang khan a tukah khan aw ah an hotupa khan haw mai rawh min tia keimah zawk kha min haw tir a nih chu. Spa tang khan chuanin e a lo ni maw ti hianin ka rilru kha a lo na zual a mang ang taka ka lo awm a ka pawisa te pawh dik lo takin a bo a min lak sak a mahse ti hian an lo ngawi reng a ni maw ka lo a em a nih hi ka lo mawl em a nih hi ka inti a chuvangin ka ti thei awm chhun chu hetia ih viewers te leh ih Ka followers zawng zawng te bula thudik a ru lang rawt rawt a thil ka tawn ang ang a lo sawi chhuah hi ka duh a nih chu. Engvangin nge kan insual khatah khan Rajasthan a i spa a hmeichhe pakhat nena kan insualna chhan kha engvang nge tih chuan hmusit taka chhu zuar nu min titu kha kha nu kha kha mi te leh ka pawisa ti ching pen tu te hnathawk rual ho kha maw? Kha mite kha engvangin nge ka hlo bik viau na tur tih kha ka rilru a awm a, ka rilru na thar em em a ni tih kha ka sawi duh. Chuvanga insual kan ni a, amah pawh khan min cho bawk a, kan cho leh in cho ve ve te chu rui leh rui ve ve te chu inphin hnak hnak mai ang aw, khatia kan inphin ta vak mai ni kha zan laiah khan maw. Chuvangin spa a accommodation awm thin te pawh hi that rualin a chang chuanin Mi thuhnuaia kun peih lo vek, discipline nei peih lo vek hi kan ni hlawm a, chang a tha lo khawp mai tih kha ka lo sawi ve duh bawk a nih chu. Chu chu ka sawi thei ni ta se, chuanin umm chu chu a hma kan ka dinhmun ka past life ka lo share che u nia, ih ka future chu ka la sawi thei lo a, chuan hetah tunkum eh nikum December ah khan Vasant Vihar ah pakhat ka insualpui leh a, a chhan pawh chu. Ih, ka sawi kha mental hi ka nei tawh a ni chu keimah hi ka thil harsatna tawh avang hianin a chang chuanin ka rilru hah lutuk te leh ka rin lo deuh kan tawn kan tawng thar leh te miin khatiang atanga min lo maw enge min lo nam nul nana an hman kan tawn leh te hian ka thin hi a chhe zual thin a. Ih chung vel ka lo sawi dawn mahse chutiang tih loh ah chuan hei min hmu anga tumah thian hi ka kawm duh lo engvang nge tih chuan buaina nei ka duh lo a chhan chu 2022 a Tetei boral ta te khan khang te khan min effect nasa em em a khang vang khanin thian kawm te pawh hi ka duh lo a mi pawisa bat pawh ka duh lo ka pawisa an bat pawh ka duh lo a nih chu. Tih kha ka sawi duh. Chuvangin hei roommate thian nei te pawh hi ka duh lo. A chhan chu khatiang ang harsatna buaina te tawk thei ka nia. Room hrana ka awm chung pawh hian harsatna ka tawk a, thian ka nei pawn ka inchhunga ka pawisa dah te pawh a bo thei a nia maw. Chutiang chu. A nia chuvangin kan thian kawm ngei ber ber emaw min hmangaihtu emaw kan tih te hian min rawk hreh lo a ni tih hi ka chiang em em a, chuvangin Siwan kan awm te pawh kha ti khawp khan min rawk a ni ti hian vai ramah pawn ka awm a, vai ho hian min rawk leh tawh bawk a tunah hian ih vai ramah hianin Kotak investment policy pawisa pawn tunah hian nuai khat leh sing khat ka chan leh tawh a ni tih te pawh ka sawi duh a, vai ho te pawh hi ka an lo rin tlak lo tih ka sawi duh a, coat suit Zahawm pui pui maw lian pui pui an lo ha bank ah an thawk a, mi an lo scam reng thin chu niin maw chuvangin i ka ngaisang lem tawh lo ni chu vainu pawh kha ka beng dawn che ka va ti ni kha office ah khan maw i office ah khan ka va kal a ka beng ka beng dawn che ka ti ni chu tunah hian nakinah case file rawh min tia kha pawh kha umm ka la buai deuh a tunah hianin ka la file hman lo a nakin deuhah. Hman ve leh case ka file ang tih te pawh kha ka lo sawi duh a, kha te pawh ka hlau lo, vainu pawh ni se, ka ai lian pawh ni se, office ah ka kal hnawh hmak Kotak office ah khan, Kotak Mahindra bank ah khan ka kal hnawh, ka beng dawn che ka ti ni kha, ka beng ang che ka ti a, a hmai zawn ah hian ka kut ka dah tawh, mahse ka inkhek khawl a ni kha, a tlan bo hman mai thei ni tunah pawh hian, chutiang chu ka dinhmun ve tho a ni, chuvangin ih tih kha ka lo share ve chiu aw, a tam. Deuh mai thei a ka lo serh che u hi ih December ni kuma kan insualna chhan kha chu ih pakhat nen hian kan busy a client ka nei a kan busy a chuan room hian lo hawng reng a nih chu spa reng reng chu room kawngkhar hi a inkhar a nih chuan mi an awm tihna a nia kawngkhar hi kik hmasa ve ngei ngei tur a nia a ruak a nih chuanin Tumahin a chhungah khan mikhual an khawih lo a, ih hna an thawk lo a nih chuan room hi a inhawng ngei ngei chu chu a nih dan a ni thin a, a room kha a inkhar reng a, an lo hawng thut thut a nih chu tihian vawi hnihna kha chu ka la daw thei deuh mawle, a vawi thumna kha chuan buai lai tak a nia. Ka thin a rim lutuk a hnuah khan ka chhuak ka chhuah chhal a nih kha, kan insual ta a nih kha ka tah khan, khatah pawh khanin umm thinrim laia i han inpam belh hi chu a a thinrim thlak ve bawk em a ni ti rawh u, thinrim te chuanin pakhat a thinrim chuan pakhat hianin e ni e ka lo thiam lo a ni min lo hrethiam rawh han inti ve mai awm dik leh dik inti laklawh laia vai tawnga ben chawt mother chawt. Han in intham lo deuh a intih hi chu tiraw a rilru nat thlak ve chu Mizo leh Mizo inkarah leh nghal Mizo tho ina ben chawt min tih ni chu vai tawngin Mizo leh Mizo inkara ben chawt han intih te chu maw thinrim ve deuh asin a ti kem heta vai tawng leh sap tawng ka lo hmang pawh min min ei thei lo ania maw nangni pawh ni ula fuck you ti ta chu se thinrim lai ni se Thinrim deuh laiin che eng emaw thil kal sual laiah inhau ila i bulah fuck you han ti thut ta che ila e thinrim a zual ka ri ka ri ka ri zawm pawp pawp ang chu mawle tiraw boxing boxing punch ah min hmang dawn chu mawle khan tiang vel te kha nih chu mahse kha khang te pawh kan in han insual a a hma pawn ah insualna kan nei leh tawh sanghnih leh sawm sawm sanghnih 20 leh pahnihah tho khan e kan insualna chhan pawh kha nikinah next ah ka la sawi ang a khang te pawh kha ho deuh deuh mai nia pakhat ah a bialpa midum ka va ben vanga ih insual kha kan ni tih te pawh kha ka sawi duh anih chu chung tiang vel mai mai te chu nia chuvangin sual kawng zawh hi alo alo nuam teh chiam bik lo a. Chuvangin thiante hi kawm em em turin aw hei tiang kei chu thiante ka kawm duh lo tumah hi inleng nei ka duh lo ni minah hei room te pawh a kilh eh a kilhna a awm lo a mahse tunah chuan hei a kilhna ka siam tir thlap tawh ka lo hmu tir ang chu chuvangin ih ka fimkhur tawh ang chu fimkhur tluka thil tha hi a awm lo a chuvang ka fimkhur tunah te hian ih ka fimkhur lutuk inleng nei te chu kan building ruahna hian cctv a awm vek a. Tihian hei mahniah khan kawngka hi a kalhna hi a awm lo mahse tunah chuan hei a kalhna ka siam tir ka complain thlap tawh te hian a kalhna a chhung leh pawnin a a kalhna te hi ih ka siam tir vek tawh a ni chu maw chuvangin tumah hi rin tlak hi tunlai khawvelah hian kan lo awm tawh lo a mahni hmasiah zaruk sawmruk paruk hi kan ni tawh ami le tih hi ka rilru a awm tawp a ni chu chuvangin ih mahni hmasial ni hian kan khat a. Pathian hmangaihna te hi kan nei lo a, tangka sum ngainatna hian kan khat a, sum kan ngainatna luatah hian engmah. Engmah hi kan pawisa tawh lo va, kan duh duh thil hi kan ti tawh a ni chu maw? Sum mit menga kan menna vang hian engkim hi kan Pathian chu sawi loh engmah hi kan za tawh lo va, thil nung che thei mahni mihring pui pawh kan za tawh lo va, nunna Pathianin a nunna min pek te pawh kan za tawh lo va, chuti khawp chuanin kan sual tawh a ni tih hi ka sawi duh a. Chung zingah chuan Mizo te pawh hi kan lo bang tawh lo va, heta America rama thleng tur chiah kan ngaih, vai ram heta thleng tur chiah kan ngei te pawh Mizo ngei te pawh hian he Mizo ngei leh Mizo dang te pawh hian thil sual kan ti tawh a, chuvangin vawiin nia keimah anga thil sual ti ve te in awm anih chuan khawngaih takin Isua Krista hmingin kan thil sual tih hi tlem tlemin thlah dul tum ang u tih hi ka lo sawm duh cheu a, vawikhatna chuanin a harsa mai thei a mahse tlem tlemin kan sual te hi thlah dul tum ang u maw ih eng dang vang mai inzawm duh kan ni lo pawn Krista Isua vang talin inzawm ila kan thil sual te hi inzep pui lo ila ti mual pho ila kan thil sual tih te hi ti mual pho ila sim ila puang chhuak ila thu tak Isua Krista thu dik a din chhuah thei nan hian tan ila zawk ang u tih hi ka sawi duh a chuvangin eh. Chu chu pawimawh ka ti a, keimah ah hian ka rilru ah hian a lang em em a, chuvangin ah hemi ah hian Mizoram state zawng zawng kil khawr ber hetah keimahni Siaha district lama Phura lungpuk maw khutah kai si te pawh Kan bang tawh lo a nih chu. Chuvangin kan sual tawh em em a, sualna hi a lo nasa em em tawh a, khawvelah hian a lo nasa em em a nih chu. Chuvangin khawngaih takin vawinia hian ih i harh fim ang u tih hi ka duh maw? I harh fim ang u kan sual dan hi harh fim ila ih eng nge thil tha thil dik tih te hi i ngaihtuah ang u tih hi ka duh a, ih chuvangin. Ah ih kan sual dan te hi ih sual te hi kan do ngam lo lo anih chuan i do ang u sual i do ang u tih hi ka duh keipawn sual do hi ka duh drugs drugs thuhnuaia awm te mipat hmeichhiatna thuhnuaia awm te hi ka duh bik lo sala awm te hi kan duh lo chuvangin i do tlang ang u khai tan tang rual ila i do ang u. Chumi kan do rualna turah chuan heng tiang sal avanga tuar mek te, vawiina kan unau tuar mek te, hmasawn thei lo ten awm pawn a tisa zawng tak pawn an hmasawnna tur i sawi sawi chhuak ngamin i i nge i tanpui ngam ila, i thlarau lam atang pawn i tanpui ngam ang u. Engtin nge Pathian thu in a tih a tih chuan mahni mihring pui ka heta kan hmuh Thei ngeih te pawh kan hmangaih theih loh chuan mit a hmu lo Pathian vana mi phei chu kan hmangaih thei lo a ni chu. Chuvangin a hmasa berah chuan a tisa zawng tak pawn i kawng inkawh hmuh ngam te hi tha ka ti a, chumi atang chuanin thlarau lamah te pawn induhsak tawnna hi a awm thei dawn a ni. A tisa zawng tak pawh kan inhmangaih thei lo a nih chuan a thlarau lam zawng tak pawh inhmangaih chu har ve tak ang a ni tih te pawh ka sawi duh a, chuvangin. Kan unau tuar mek tur heta kawng sir dai kal engvangin nge i KS promote tura i inzuar turin mi tam tak a ko thla a te min ti a, i a ko thla a inzuar turin i mi tam tak a ko thla min ti tu te ho khan i sawi duh ka nei a, ka sawm ka ko thla ni lovin inzuar turin Vairamah hian ka ko thla leh ka sawm a ni lo, mahse Mizoramah kan awm khan Mipat hmeichhiatna te kan hmang ve a, mahse mi in KS min ti tho a, kan hlawkpui tak tak lova kan retheipui a ni. Chuvangin i kan retheipui em em a, promoter te platform te a awm lo vangin aw in ti duh law law a nih chuan i helamah hian lo kal ula, i a ti a tihna hmun a awm a, pawisa te in nei in inkhawl thei nih chuan inkhawl rih u, mahse tih kha ka sawi duh a, chumi rual chuan ka sawi duh chu I hetah in lo hna in thawk a ni pawn hna in thawk a ni. Tangka sum avangin mahni chhungkua tan leh fanau tan te i leh keimahni nun in damchhuah nan te hna kan thawk a ni tih in hria ila i kan khawtlang kan ram society i kan kan kohhran dan kalh zawng chuan i nun tum lo hram ila heng vawiina ka experience zawng zawng te pawh hi. Kohhran leh khawtlang leh Pathian duh dan anga hman chhuah hi ka duh em em a, chutiang ang zawnga kawih kawih her thiam chu ka duh a, ka tum em em a ni kei pawn. Chuvangin nangmahni pawn khawngaih takin min tawngtai pui ula, heng ka ka thusawi te kha i kei pawh enge ka mental high ka stress san lutuk lai ka lo sawi chhuah a ni a, chuvangin ka rilrua khat pawp kha ka lo sawi chhuak pawp a nih chu. Chuvangin tunah hianin hei kan sawi dawn a, chung chu ka sawi duh tak a ni a, chuvangin kei pawh ka thil lo tawn tawh atangin ka lo suffer zia te, ih spa industry thawh dan ka hriat loh zia te, heng hmeichhe inzawrhna, nawhchi zawrhna chungchang vel ka hriat thiam lohna te leh ih khawtlang leh kohhrana hmuhsit kan nih zia te, kan hna ih hna hna dang thawk duh mai ila, skills thiamna nei mai ila, hna dang kan va thawh leh dawn pawh a. I hnathawh a har tawh zia te, midangin a min lo en dan a dang tawh zia te, mihring hmuh ang pawh min hmuh tawh loh zia te leh min hmuhsit zia te ka ngaihtuahin a rilru nat thlak ka ti a. Chung zawng zawng te intuar ve a rethei leh rilṭam tui hal ṭanpui tu nei lo anga in awm ai chuan hetah hian i lo awm ula, nangmahni in dinchhuah nan tak in tisa tak pawh lo intihreh in lo intihrisel ula i in thawk anga tikhanin Nakin deuhah te chuanin in bansan leh mai dawn a nia tih te pawh ka sawi lo tuman an ti lui dawn loh cheu a, Pathian zarah khatiang ti lui kha an phal tawh lo a ni Indian sorkar in tih kha ka sawi dawn tumah hian ti lui lo a tunah khawn kei pawh hi min ti lui lo a thla khat dawn ti hian chawlh ka la tawh a hna ka thawk tawh lo a nih chu chuanin mahse hna kan thawh loh na nana chuan pawisa a awm lo a pawisa lo lut ve lo a tih kha ka sawi duh a, a chhan chu hna dang va thawk dawn pawh ni la tuman min duh tawh lo tunah hian Mizoram mai pawh ni lo a Indian khaw pumpui mai pawh ni lo va ram hrang hla tak atanga Singapore a awm te pawn ih heta ih helaia ka khawsak dan zawng zawng hi in hre tawh a ni chuvangin ka tan chuan hna dang zawn te hi harsa tawh a ih hna dang thawh te pawh hi harsa tawh a ni. Chuvangin kei chu hei ka tawpna a ni a, ih hei bak hi ih ka kal thlenna tur a awm tawh lo va, heta ka thi ni leh ka thi ni mai a, chu chu ka ka dinhmun a ni tawh mai a nih chu. Chuvangin tihian FB atanga ih ka chanchin te, ka thil experience lo tawn tawh te leh ka lo share duh che u kha ka lo share ve che u a ni a, chuvangin mahse heng tiang te hi ih in bansan duh nih chuan Lal Isua Krista hianin min nghak reng a, Engtik lai pawn kan bansan thei reng a, rilṭam tui hal tuar te pawn kan tawrh chhuah ve te pawh a ngai ve tho ang tih te kha erawh kha chu ka lo share ve cheu a, chuvangin ih ka thusawi te hi khawngaih takin ngei lo lamah min lo ngaihthlak sak lo ula, keipawh heng ka tawrhna te ka rilru natna zawng zawngah hianin a chang leh lawmna te ka tawng thin a, a chang ka na ngawih ngawih a ka ke chhia a, ka thin a rim a. Dem tur ka zawng a, Pathian hnenah ka vui thin. Mahse vawiin hian Pathian hnena vui thei ka nih loh zia te pawh ka inhre chiang thin a nih chu ka lawm em em a. Eng pawh chu ka dinhmunah hian lo thleng se vui thei reng reng ka ni lo tih te hi ka sawi duh bawk a ni. Chuan heng te Pathian sorry kei ka lo share chu hi khawngaih takin a chhe lo a chhe lampang zawngin hre lo ula. Mipa te pawh khanin hmeichhia te lo huat phah lo ula, mipa te tan pawh ka lo chah duh che u chu nupui hmeichhia te in inzuar KS in ti mawlh mawlh a, hetah bialnu in nei nupui atana in duh lo tur in in khawih chhe zung zung a, khang ho te kha tawpah in kalsan leh thin a, a chang leh hmangaihna bia thu der in hlahna in bum thul a, tiang kha tiang reng reng khan hmusit takin mahni hmeichhia Sawngbawl thin te pawh in awm tho a ni tih te kha ka sawi duh a, chuvangin khang tiang ho te pawh kha sim hmak ula, khang tiang mipa te pawh khan sim hmak ula tih ka duh a, chuvangin hmeichhia te pawn hmeichhia te tana ka chah ve duh chu min hmangaihtu tak tak chuan an chhungkua bulah an u leh nau, an nu leh an pa, an pi leh an pu te bulah hian min zahpui dawn lo va, min thutpuiin chawhlui min kilpui ngam dawn a ni tih kha hriat tlat tur a ni. Chung chung mi ho te chiah bulah chuan in rinawmna lan tir ula, ih tikhan in thatna kha lan tir rawh u tih kha ka chah duh chu ni chu aw. Chuan chuti lo ah chuan mipa ina ka hmangaih che, ka duh che tih vanga mipat hmeichhiatna beisei ringawt a han tluk luh rik ngawt kha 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 hmangaihna dik tak a ni lova, kha kha kan chhiat tanna, hmeichhia te kan chhiat tanna ania, mipa in mualphona leh chhiatna chu an tawng ve lem lo, hmeichhia te chuan eng nge? Zuam kan hlawh a, kan mual pho a, an in min rel sup sup a tikhan a tawpah chuan hei tuna ka dinhmun ang hi a lo ni ta ni chu. Chuvangin enge ka hma thleng zel dawn ka hre lova, kei zawng ka thih pawn ka dam pawn eng pawh chu ni rawh se tih kha ka sawi thei a ni. Chuvangin chung chu ka lo sawi rih phat ni se, naktuk lamah te dam tein kan in lo mu hahdam phat ula nangni pawh kei pawh ka mu veng a, ni dangah te pawn kan kan la in share tawn leh zel dawn nia aw. Chuan ka lawm em em e, lo ngaithla tute in awm a ka lawm lutuk e. Comment hi chhiar tur te awm em? Comment hi chhiar tur em em a awm lo ni he awle ngaithla tu zawng zawng te in hnenah lawmthu ka lo sawi a khang ka lo sawi te kha ah ka lo sawi chhuah reng reng te kha dawt a awm lo a ni tih kha ka sawi duh bawk a ni e. Tichuanin ah thil zawng zawng sawi sawi kim loh te pawh ka nei a, khang te erawh kha chu a tul dan a zirin ka lo la sawi chhuak leh zel ang a, tunah rih chuan ka duh tawk rih phat ang a, ni dangah kan inhmu leh vek dawn nia, muttui ni hman nuam vek ule.